Kan program thlirtu zawng zawng te Lal Isua Krista hmingin a hmasain chibai kan han buk leh cheu a. Hei tunah hian program hlimawm tak, ngaihnawm tak mai kan han hmang ho dawn a ni a. Kan hriat lar thalai rawngbawltu pathum Super Trio te kawmna kan nei anga zai an zai live ngei maiin kan ngaithla dawn bawk a ni. Kan van nei hle mai a, chuvang chuan he program in en chhungin khawngaih takin kan ngen thin cheu ang khan channel te lo sawn lo ula, lo kal sawn lo ula, ngun deuhin in lo ngaithla anga Lalpan he inkawmna kal tlang hian malsawmna min pe ngei ang tih hi kan ring a ni. Tunah chuan Super Trio tena an hla thar dai ve rawh le tih an phuah hi in lo ngaithla tlang phawt mai ila, A hla thu te a tha em em a, chuvangin ngun deuhin lo ngaithla ila, tichuan he hla atanga hlawkpuina kan dawng ngei ang tih ka ring a ni. Keini thian thum hian Pathian hnenah kan dil a, hla thar tur. Tichuan Pathianin min tanpui a, nasa takin kan beih hnuah Pathian puihna avangin January 31 2012 khan Pathian puina in kan zo thei ta a, eh kan inkawm ṭi liam liam a inti mai la, a thuk te kan ti khawm liam liam a tikhan eh Pathian khawngaihna avangin he hla dai ve rawh le tih hi kan zo ve thei hram a ni. Rah chhuah sawi tur nei lova dan anga rawn bawr ṭhin te. Nihna chanvo thlanhlelin thang that hlawh i tum thin maw? Hei hi hria a ko tu che tuan na kha thlan thisen bual lungaiin sak hmel a dan a zam lo ve. Lungah na nei lo ve, kalsanin a awm asin. Hmangaihna vang a tuar chu i haidir dawn em ni? Mualpho na lam chhuakpui sawh, van pasal tha te kawng a ni. Nuam tur a ni ring lo la. Mahni ral a hmun a ni, Chawimawi la au thawm reng i, Lawmtu hmel a bo tawh a, an che dawn. Mihring fapa kawng zawng a ni e, Hringnun ve liamin dai ve rawh le. An che dawng aw Kalvari thihna cross a buang phova Thlarau hruaina nun chala khen be a awm tawh te chu Khawvel a kam tihchhan in a awm tawh Tisa dan lovin lam danin a phuar dawn. A thla lo cross kawng sawi tana ruam a dai zel a, thlarau ah lawm an hmu i nun a lal khum a, mualpho na lam chhuakpui zawk. Van pasal tha leh kawng a ni, nuam tur a ni ring lo la, mahni ral a hmun a ni. Chawimawi au thawm reng in, lawmtu hmel a bo tawh a, a che dawn. Mihring fapa kawng zawng a ni e, hringnun hui liamin a dai ve rawh le. Jahna ruang chu dai mah la, zawn tui na thei hua. Chhel ka cross tu zeli, chhel ka kiang chin lam ko zela. A hmasa berin hei kan hnenah in rawn awm a, lawmthu kan hrilh cheu a, Robert-a, hei Joseph-a leh Sailova te in chanchin hi kan ngaihven reng a, ngaihnawm kan ti bawk a, kan kan chang thin cheu a, mahse in hman rual thei lova in buai ve nawk nawk bawk a, tun hunah hian hei Pathianin inkawmna hun tha tak min pe a, lawmthu kan hrilh nawn leh cheu a ni. Tichuan zawhna hmasa ber atan Super Trio tih kha in ni a, A mal theuhin in zai thei vek a, thu in sawi thei vek bawk a, rawngbawlna in nei hran theuh a, chutih rual chuan Super Trio angin in pathumin in han kal a ni a. Hei hi Super Trio lo chhuah dan kha hriat nawn leh a chak awm a, hriat chian leh zual kha min han hrilh thei em? Kum 2003 kum khan a nia, Robert-a album release ah khanin keini pathum kha kan han zai ho a, love song ah khan a nia. Ih tikha kan han ti chho ve a, tichuan 2004 ah Sailoa piang thar ah Robert ah piang thar a, Sailoa rawn piang thar bawk a, tichuan 2005 April ah ih nge ni ah Pathian a harhna thlen ni niin ka hria April ni nga umm tah khan kei ka piang thar ve leh a, tichuan 2005 kum khan kan kal ta, tichuan a awmzia tak chu sang ah Super Trio tih kha chu Robert-a album a khatia kan han ti ho kha, kan pathuma kan han inkawp ta kha chanchinbu miten kan hming tur pawh hmun hrang hrangah tikhan kan han phuah tir ve a chanchinbu kal tlang ten. Mahse chanchinbu lamin a min sawi dan kha, chanchinbu lamin a min sawi dan kha Super Trio tiin min rawn dah ta sia. Kha kha. Kan ring tlang ta ni deuh ber e. A nih tak chu. Keimahni inphuah pawh ni chiah loin midangin min sawina kha kan ring tlang a ni deuh ber. Chanchin bumi ho chuan in in a inhmeh riau in an hria nih chu tiraw Super Trio han tih kha. Kha kha love song sa a lar hmasa kha in ni vek a, tichuan in piang thar chho diat diat ta a Robert an hman hruai a sai lo a tin Joseph an an ni leh a. Khalai vel chhoah khanin enge harsatna te in tawk chho nasa ang tih kha rinawm a thlemna pawh tam ang a, khalai nun kalsan lai bawr kha enge harsat dana kha min han hrilh diat diat teh u nangmahni mimal ina in han tawn chho a kha. Sawi leh nghal lai duh leh. Eh nia kei kha enge ni a a khirh chi kha ka ni deuh a ni pahnih khan chhuak mai a. I duh uluk deuh bik a ni maw nge? Duh uluk deuh nge ni ka hre thiam chiah lo a. I luh lul deuh bik a nia. Nia, Pathian thu kha kan lo hre ve zil zel bawk sia, tun hma ten love song kan sak hmain ti mai ang, love song hi ka sa ngai lo a, vawikhat mah ka sa ngai lo hrim hrim a, KTP ah te tia ka sei lian chho kha kan nia, hetah Reverend Liandula ho a khatia lo chhuak ve thin kha kan nia. Marawh chu love song te kan han sa chho a, kan lo insum reng thei lo a, kan han ti tlu chhe ta kha, anni pahnih an han piang thar kha kei kha chu lo inti councillor hlui deuh bawk nen tikhan a thil kha a khir duh riau mai a, ka chhuak hnuhnung ta ber a kei kha. Nia keimah tak phei hi chuanin thil tam tak han harsatna han tawh em em phei chu ka neih pawn ka hre em em chuang lo va, thil tam tak eng emawni chu A awm te chu awm ve nga marawh chu a lian tham mi te tawng em em hi chu ka tawh em em pawh ka hre chuang lo keimah hi chuan. Kei pawh zai sawi ang tho khanin love song ka sak hma hianin Pathian hla ka sa thin zawk a, tin KTP ah kum 14 KTP member nih theih rual tang hian KTP ah ka min hmang nghal a, tin Pathian khawngaihna avang leh hruaitute duhsakna avangin Heng committee peng hrang music committee ah te ka awm nghal a. Khati chung khanin love song kha sual a ni hleinem ti reng chung si khan kei pawh sa chho ka nia. Amar chu sual leh sual lo lampang tunah chuan sawi vak ka tum chuang lo a. Khatia kan pian thar dawn vel lai tak khanin super trio kan tih vung chhoh vang lai nichina zai sawi ang khanin 2003 ah ka inkawp a, 2003 kum tawp lampangah 2004 June thla ah kei kha Pathian heh ka inhlan thar ta a. Khami inkarah khan Ka thian, a bik takin ka thiante ho nena inthen hi keimah chuan ka huphur a ni. Chu chu anmahni bulah pawhin ka sawi tlem a. tute nge khatiang khawpa ka kawm nasat han love song sa tawh lo tura ka intiam khanin enge a sum leh pai kha chu thuhran ni sela ka thiante ka thlah tur hmak anga ka inngai kha ka rilru kha a hrehawm ve chu chu aw ti ho te aw thei tawh miah lo turin ka inngai hmak kha kha boruak kal vang lai ania phai lamah te Delhi tih lampangah te super trio te pawh kha kal tura khatiang an tih vel lai boruak chho vel te kha ania khang lai kha chuvang chuanin khang lai khanin hrehawm ka ti ve deuh hlek na lai lian ber chu ania a bakah chuanin Tuna tun hnuan thlir let leh hianin kan chan ni leh kan kalsan ni kan hriat te kha chu a lo ho em mai a, Krista nena an tehkhin rual a nih tawh lo vang hianin a hun lai chuan harsa ve deuh mahse tun hnuan thlir let hianin Pathian fakna hla siamtu ten lawmna tur hlir a lo ni sin tih kha a lang chhuak tawh zawin ka hria. A harsatna han sawi turah chuan a neuh neuh kha chu kher tur chuanin kher tur neuh neuh chu a awm ngam chu tun ah chuanin han sawi fak dawn chuanin Krista ka neih tawhna nen hianin Tehkhin thamah hianin a nih loh em avang hianin harsatna lampang chu sawi len vak ka tum hran lo hrih zawk mai ang. Nia, kei fapa mal ka nia, chhungkua enkawl tura Mizo dan anga mipa awm chhun, naupang berin an enkawl tur anga ngai a ni ta mipa naupang berin. Mahse kei chu unau mipa pianpui ka nei lo vang khanin Keimah kha chhungkaw enkawl tur ka nia. A panga kan nia, midang zawng kha hmeichhia an nia. Naupang ber dawttu ka ni ta. Chuvang chuanin love song sak kha kan chhungkaw tan khanin tisa taka thlamuanna tling a nia. Chu chuanin love song kalsan kha Keimah ah chuanin harsatna min thlen a ni. A chhan chu kum khat leh a chanve chhung chiah sama ila, kum khat leh a chanve chhunga ka chhung kua ka nu leh pa leh ka u leh nau hetia malsawmna ka dawn chen tlan pha chin tena kan chhawr zia te, kan thlamuanpui zia te kha ka rilru a awm a. Tun hmaa leilet a ei zawng, kut hnathawk a ei zawng, engtin kan nih ang, kan ti ang i mi hnuai inhlawh a ei zawng kha kan nia. Tin keimah pawh kha tun hmain chhung leh khat te leh chhung leh khat te miah lo pawhin a loh theih lohna avanga awmpuiin Aizawlah kum nga chhung kha ka awm a. Chuvang chuanin dinhmun a hniam chu thuhran ni se Ngaihtuahna pawh hniam a, chumi ni vang chuanin khatia ang dinhmun kan han ding ta thut kha chu mumang lamah pawh a man phak lo a ni a. Nu leh pa te pawhin min ngaihtuah a, nu leh pa pawh ka ngaihtuah a. Kan hmaah hian malsawmna hi a awm ve tak tak phei chu ka ring lo va, beisei a hniam a nih chu kan dinhmun atang khan. Khatia kan han Ni chho ta thut a kha chu chhungkua pawhin a chhawr a ni. I saei te pawh a lo regular thei tawh a, incheina pawh a tha kan lo nei ve thei a, mahniin in kan luah hrang thei a, Phaileng leh Aizawl tiang khanin kan sum lak luhin kan han inchawm kual ta a, nu leh pa te hriselna te pawh a lo tha ta zawk a, ei leh in a lo tui a, khatiang zel khan rilru te sum avangin a lo thlamuang ve thei bawk a ni. Thlamuanna tam tak a lo tum ve a. I rilru hah lutuk tur te pawh chungte chuanin lan dan thlengin taksa lan dan thlengin rilru lo zalena khanin min thlak danglam tawh a ni. Kha kum khat leh chanve chhung lek mah ni se buai han kalsan chu thil har a nia. Hei Robert-a lo piang hmasa a piang thar hmasa a, chuta Robert-a lo piang thar hmasa in min hrilh ka la hriat chu i rawn piang thar ve dawn a nih pawn Kohhranah chuan ret a awm lo a, ball pen te, thlalak frame te min pe ania aw a ti a, an phal berah pawh petrol man zahnih zathum vel bak min pe lo a ti a. Chutih laiin in luah man sangkhat zanga ka nia, bike ka lo nei ve bawk si a, Phaileng leh Aizawl chawmkawp lai lo nei nen khan chutiang ang petrol man zahnih zathum emaw ball pen emaw min pek in engtin nge in luah man pawh an pek anga, engtin nge Aizawlah kan awm reng thei nge, engtin nge ka nu te hnathawk Nasa lutuk lova ka siam theih tawh ang, tara hnu lamah lei let an inhlawh leh dawn a ni maw tih kha rilru a awm a ni. Chu engkim zel dinna kha negative vekin a kal tawh a, khami ni vang khan ka thla khat chhungin ngaihtuah nan leh mittui tlak nan chuan ka hmang a ni. I chu chu rawh deuhin kan sawi duh a, ka thiante pawh khan kei aia harsatna chun tawkin ka ring a, mahse an zep thenah ngai ila i. Raw deuh hlekin kan sawi duh a kha harsatna kha. Mahse chung zawng zawng ngaihtuahna chu thla khat chhung ka siam zawh hnuah khan Pathian hnenah a nih chuanin kan inhla ka inhlannaah hian nang leh kei a inkar ania ka chhungte an tel miah lo ania. Kei chu i tan zawn leh hriat hlawh lo turin ka kal anga ka chhungte erawh lo enkawl ang che ka ti a. Chumi thutlukna hmang chuanin Pathian hnenah ka inhlan ta a ni. Tichuan July ni 22 tlai dar sarih leh minute sarihah 2004 khan Mission Venga ka concert dawn chiah tan hunah ka inhlan ve thung a ni. A nih tak chu. Chu har sa tauh tauh hle mai tih hriat a. Nimahse chumi chung chuan Lal Isua Krista inthlang a, in inchhir lo hle a ni tih hi chu hriat theih mai a. Khalai khan sawi belh tur pawhin ngahin ka ring ang in inchhir loh zia te han han thlang leh dawn mah ula han khaikhin leh pawh ni se a hma kha chu inthlang tawh dawn lo hrim hrim a ni tih hi a hriat hliah hliah mai a ni. Ih. Khalaia kha kalsan dawn ila ni mahse pak ih tu mawni ber khan min han chhang ula love song sak kha kha in han kalsan rual thawt mai nia hei hetah hian mi enge love song sak a pawi a pawina leh pawi lohna tih kha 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 hei zawhna te hi kan han dawng leh thin a ni maw kha kha ih enge nangni chuanin in kalsan thak kha ngai ta a chu chu min han chhang ta cheu. Nia Mahniah pawh mithi inah mithi vuinaah kan ti ti a tah chuan an sawi nual a, ih thenkhat chuanin kan kan piang thar ho hi lo love song sa tawh lo turin commitment in siam nghal ringawt a te min ti a, a dik ve tho a. Mizoramah chuan side khat atanga ka thlirin Mizoramah chuan music hi arts a ni pha lo a. Chu tak chu keini pawn kan talent neih chhun hi kan profession a ni pha lo a ni. Ih chulai tak chu side khat atanga ka thlir in a nia. Amaherawh chu China sawi sawi leh sawi hnu KTP a seilian kan nia. Ih branch ah assistant conductor ten kan awm a. Chin tin music sub committee ah te tikhan committee member kan ni chho a. Bialah Masihi ah te conductor ka nih laiin he love song album hi release ka duh a. Tichuan ih keimah chanchin atangin kan sawi lawk a nih chu a chianna turin ih lar ka duh ber a, larna turin Pathian la kha ka hmang ngam si lo a, love song kha ka sat a, tah chuan sanghnih pathum chho chu ka la insum thei engtin tin emaw ni ih KTP a ka inhman te pawh chu til tukin ka la thlah lo thei sanghnih pali ah chuan Insum ngaihna awm tawh lo. Chu chu kan sawi tum, kan sawi lan da chhan a chu. Ti hian min a lo ngaithla mai mai a, a lo ngaithla mai mai a tikhan engmah nunah khawi a khawi a nei lo ni maithei. Mahse a satu nih tak hi, a satu nih taka a bupuia love song bupuia zuk zuan luh ve chiah hi. Hei tak hi chu a love song a kha sual ava ni e ka tihna ni lovin Thil sual min tih tirtu tura hmanraw tha ber te zinga mi ni. Chu chu love song nihna dik tak chu ni. Aw, music hrim hrim hi maw Mizoram, Mizoram mai pawn lo khawvelah hian a ni, music hrim hrim hi a tluka hmanraw hlauhawm hi a awm kher lo ang ka ring. Sualin a hman duh chuan hmanraw Sualin a hman duh chuan. Chuvang chuan kei chu ka chawh ber chu ka fate pawh a ni tho. Church music an khawih dawn lo a nih chuan music hi luhchilh tir ka phal lo tawp. A ni em em. Mawla aw pakhat pakhat chiah kan belh ve hram chak deuh ka nei a. Tuna zai rawn sawi ang deuh hlek khanin i love song hi a sual a ni lo tia tuna mi ina tam tak an ngaihdan ang tho a pawina awm hleinem. Pathian in a hmangaihna min pek hla kan puan chhuahna mai a ni a tih ang tho hi ka ngaihdan thin kha a nia. Chuvang tak renga sa ve tho chu ka ni. Chanchinbu ah te pawh love song hi sualna awm lo, Pathian hmangaihna min pek hla puan chhuahna a ni ti tho a sa kha ka ni a, KTP a inhmang reng chung siin. Amaherawh chu a ral atanga thlirtu te hianin kan hmu lo hmu tha mai mai hi lo nia. Luhchilh tak tak hianin Setanan a hman nasat zia hi hriat a ni. Chuvang chuanin ih a tawi zawng a sawi danah chuanin love song hi Setana hmanraw tangkai tak a nia. Hetia awm mai mai chu sual pawh a ni lo mai thei e. Hei damdawi kan sawi Proxyvan kan sawi ang chiah a ni mai ang chu. Amaherawhchu chu Setana hmanraw tangkai tak kei keimah ngei pawh chatuan hrem hmuna min pawt lut na tana a hmanrua lo hman min pawh luh tum nana tana a hmanrua lo hman kha lo ni reng mai a. Chu chu mahse Lal Isua Krista khawngaihna avangin chhan chhuain ka awm ta a, lak chhuain ka awm ta hlauh zawk a ni. Lai kan bel leh hram a nih chu. Aw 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 tha lutuk e chuti chu a ken tel kha tam tak a lo awm a nih chu tiraw nun in thlah dahna te a kan I maw te reuh te kan sawi leh lawk ang. Aw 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 sawi rawh. Mi a pian thar chiah a, Thlarau a Lalpa nena inzawmna a neih chiah hian enga tinge love song hi a rilru chhungril tak atanga hnual suatna a awm rih ngawt. Tumah hnual suat rawn rawn ti reng reng lo. Mahse Thlarau a inneihna an chan chiah hian nga tinge love song hnual suatna a lo pian rih ngawt. Ta tang chuan love song hi tu hmanrua zawk nge tih hi chiang ngawih ngawih. Ka lo sawi ve lawk tawi teh tak tak. Kan Bible ah chuanin tisa chuan tisa lam thil a duh a, thlarau chuan thlarau lam thil a duh a ti a tiraw. Love song hi thlarau lam thil a nih ka hre chiah lo a, ka anpui ka tisa putpui ka ngaihna hla leh a tha ka tih thusawina a ni a. Pathian hla erawh chu thlarau lam thil a nia. Chu chu thlarau chawimawina hla a nia. Chuvang chuanin Pari zuna uai hla kan sak te, aah aw hmel tha te kei pawh ka au lai te khanin aah thlarau lam thil a ni chiah lo pawh a ni maithei a, lo Hallelujah Krista lo inhmu chhuak awm ang reng reng hi ka la hre lo a. Engpawh ni sela Bible hianin Lalpa chu fak rawh u a ti mai a, eh. Sawi tur vak pawh hi a awm ka ti lo. Lalpa chu fak rawh u a tih chuan Lalpa kha fak mai tur a nia. Eh, in thinlungin Lalpa chu ṭing ṭang kaihsak rawh u te tia. Chuvang chuanin Sam ziaktun ka dam chhungin Lalpa fakin ka zai anga a nuna ka nun chhung zawngin amah chawimawiin hla ka sang a tia. Chuvang chuanin Mihring ina a tih tur chu Pathian chawimawina hlan hi ni mai. Pathian chawimawi mah fak tur nih laia tu emaw bik lo va focus vak kha a ni lo, thlarau nun a chawm hlawl lo a ni chu ber mai na tiraw. Chuan maw hla thlan khawm nena an sawi kawp chen lai vawi khat pakhat lek lo sawi lawk aw. Hei hla thlan khawm pawh hi ti hi hetiang lampang love song lam tantu te ti mai la hian an rawn sawi ve ziah. Hei tehkhin loh tur. Hla thlankhawm hi Pathian thawkkhum Bible a nia. Helai mihrin a kan ziah mai mai ka ngai lutuk che a dam lai thlan thim tite tah chuan a leng tih vel nen kha chuan tehkhin lo ang u. Hei chu tehkhin tawh ngai lo u tih. Hla thlankhawm ina a tum te hi sawi chian hi a chak awm mahse hun a awm si lo a. Tawi te chauh ka sawi duh khalai hian hla thlankhawm ah khan maw a awmzia chu i beram vengtu Te khanin Beram veng vengtu te kha kha hmeichhe hmel thal tuk Davida leh Solomon an it ngawih ngawih kha. Davida phei chuan a it lutuk a hmel thal tuk a zanah phei kha chuan a intlawh lum tir vel tur khan a ti vel a nih kha. Mahse thil pakhat lo lang chu khati khawpa lal ropui a hun laia a ai lal ropui awm tawh miah lo Davida leh a fapa Solomon a aia kha nula te ina Beram pu tlangval an thlang tlat kha. Khawvel ropuina leh mawina zawng zawng aia kan beram Pu Krista kan thlang tlat tur entirna atan thil fiah lutuk a nia. Chuvang chuan i e aw hmel tha tih vel an teh khin chin lo. Sawi lo a hlaiin a phawk chhuak pha thlawt lo a nih chu ber mai na. Ka lalpa hi mawi ber e hling luk min phuar vel mahse ti la tawk ber. Ni e dik chiah nia hla thlan khawm hi Pathianin min hmangaihna thuk tak leh khin nan te pawh a ni an hmang bawk a. Le Sailoa hi kan zawt anga i love song kan sawi tui chhoh chuanin kha a dang zawhna dang kha ling lo mai ang tih kha hlauh a ngaihnawm bawk a, hriat chian a chak awm bawk a, nakinah kan la khel leh anga i talk show te pawh la nei hawi la tiraw hetiang chungchangah hian maw a tan deuh lam leh kha a lo dai ngei tawh maw a tha zawk chhar tawh ho kha nangni a dai a dai tawh a tha zawk hmuh a kalsan tawh kha in nia maw khatiang khan hun kan la nei ho leh dawn nia. Tichuanin ih Sailo tan zawhnaah chuan tunlai ih enge thil thleng kan ti mai ang chu tunlai boruak velah hian enge ih i thinlung a awm i rilru awm te min han hrilh ta che. Ni tunlaiin Mizoram chhungah chhiatna hrang hrang a thleng nasa hle a, ih amaherawhchu chu Mizo te rilru ah hianin chuti chung pawn ka hnenah in la kir lo tih lai hi Kan dawn lo niin ka hria a. Hei Amosa ziakah hianin bung thum chang chang ruk thuah Lalpan a tirh loh chuan khawpuiah chhiatna a lo awm ang em ni a ti a. Lalpan a awmzia chu Pathianin a tirh lovin khawpuiah chhiatna a awm ngai lo tihna angah dah ta ni ila. Tunah khawpui hrang hrangah te leh thingtlangah te pawh chhiatna hrang hrang a leng ta a ni. Engtin nge in kang te a nasa a, accident te, tin pawng sual te thlengin rapthlak tak tak ruang chhar te aw a bawp chhar tih te lu ruh ro chhar tih ngawt te a tam em em mai a ni. Khami ah khanin a bikin hei kang mei chhuak a nasa ta em em ta. I Amosa ziak a i Pathian tawk turin inpeih rawh tih bungli chang li atanga nge engzah nge chang 13 inkar zawng zawnga a thu ziah ah hianin i chhiatna hrang hrang Pathianin Israel fate chunga a thlen tirah i khang zawng zawng chhiatna thleng kha ka hnen in rawn thlen theihna tura ka tih a ni a, nimahsela chuti chung pawn ka hnen in la rawn kir lo. Tin helai hianin a ziah chu Sodom leh Gomorra khua chu Pathianin a tihchim lai angin in zinga mi thenkhat ka tichim a, a ti a ni. Sodom leh Gomorra Pathianin a a khawih ang khan kan zinga mi thenkhat a khawih mek a. Chu chu a nawlpuiin min la khawih lo va, tunlai tawng deuhin wholesale in min la khawih lo va. Chuvang chuanin kan zinga mi thenkhat a khawih a ni. Mahse a thukharna zelah chuan Chuti chung pawn ka hnen in la kir lo tih kha a ni. Tunlai in kang a lo awm ta, Saiha pawhin a kang nuk nuk ta, chhungkaw sawmnga chuangin an in leh lo an chan a ni. Chutah khalai taka in kang thelh lai bawr vel te leh eng emaw lai khan tu emaw mihlim pakhat emaw Pathian tirin Ho u Lalpa hnenah i va kir ang, i kir ang u, kan sual te simin Pathian hnen kan hawi a tul a ni hi va ti ta chiap sela mawl kan ti ngawt ang. Ngawi mai mai rawh, khang zawn ngi dangah kha kha chu helaia ra sawi hun a ni lo tih te lo khap daitu leh lo ei lo fe tu kha a tawng zawk ang. Nimahsela chu chu thu dik a ni si a, chu thu tak chu kawng sirah a let zawk si a. Chuvang chuan tunah hianin kan rama chhiatna thleng hi Pathianin aman hian kan kir theihna tur a tih a ni a, fimkhur loh satliah vang a ni lo. Pathian chuanin Aman hian kan kir theih nan misual pawh a hmang mai ni. Fimkhur lo pawhin mi a siam mai ni. Bible-ah kan hmu a, Pathian chu ti nem thei leh ti luhlul thei a ni. Faro chungchangah kan hre vek a ni. Chuvang chuanin kan hnena chhiatna rawn thleng leh a bul kan sawi hi a mihring mimal a titu a kha chu a to bula kha chu kan va dem thei tho a, amaherawhchu a pawimawh ber chu mipui hian Haw u Lalpa hnenah i kir ang u tih hi kan mamawh niin ka hria a. Chutichuan Pathian thin urna nasa tak a thleng ta a, hei hengah te engte pawh an bawhchhiatna avanga Israel ka hrem ni chuan Bethel khua maicham te ka ti chim ang a, a ki te a tliak vek ang a, leiah a tla ang a ti a. Tunah kan unau mamit te pawhin lei tla hniam an tuar ta vak a ni. Khangah te engte pawh eng nge ni biakinn te kha bung hmawk hmawk a tiraw tiang khan maicham te chu chutiang chuan tih chhiat in a awm tawh a ni amaherawh chu keini lam erawh chuan natural calamity kan tih leilung chhiatna thleng satliah hei hi chu vanduai vang a ni tih te lei nghet loh vang a ni tih ah kan dah a Pathian hnen kan kirna tura Pathian in a hmanrua a a hman a ni tih kan hre lo a chu chu nakinah chuan helaia ziah ang khan aw Israel i Pathian tawk turin inpeih rawh a tih ang hianin Keimahni ka rilru ka hlauhthawn a awm a, chu chu mi thenkhat khawih tawh lovin mitin min khawih hun a thleng ang a, chutah chuanin tu tan mah hian concert hmangin veh bur kan khawn hman tawh lovang. Tu tan mah, tu khaw tan mah hianin i thawhlawm bawm kan dah tawh dawn lo. Aw, a nawlpuia chhiat pukna rawn thlengin section te te hi kan in au leuh leuh ang tih hlauhawm khawp hianin mahni chhung leh chhungte ruang zawng hianin kan buai ang tih hi a hlauhawm zawk a ni. Chuvang chuan tunah hianin he chhiatna rawn thleng ah hianin concert a veh bur kan khawn te leh thil tih thil tha phei zawng a ni e. Thawmhnaw kan vawm sak te, buhfai kan pe pawh a tha thei tawp tih ngei ngei tur a ni. Mahse a pawimawh bera kan rilru ah a a chungnung bera kan dah tur chu Chuti chung pawn ka hnen in la kir lo titu hnenah hian kan kir tur a ni tih hi he thil hmang hian warning tunah Mizoram in a hmu a ni tih hi kan hriat a pawimawh a. Chuvang chuan englai pawn nitin kum tir atangin in pakhat kang ang char char han ni ta mai hi chu kang mai a lo chhuah a tih dan kan zir chu a tha mahse a kan lohna tur lungphum pawimawh ber chu Krista hnena kir hi ni tih hi a Zoram mipuiin kan hriat a hun khawpin ka hria. A tha hle mai chu. Chuti chung pawh tiraw kan la kir lo a nih chuan a nawlpui a chhiat Tin a kang ringawt khan lo a pawngsual, kum tling lo pawngsual pawh engvang nge Pathianin a thlen kan tih chuan anmahni a hur phalin a kalsan ta ti tlat alawm. Chu hur phala a kalsan tak te chu sual khawih turin an ngam pa a, chu chu Pathianin kan inhmuh chhuah theih nan a chhuah zalen tlat si a. Khang tiang zelah khanin Lalpa ka lo thiam lo va ni. Naupang khung ngai lova thlamuang an awm theih nan Pathian hnenah i kir mai ang. Accident kan tawh a, hetiang anga chhiatna a thlen rup rup loh theih nan hian motor khal dan dik emaw driver fimkhur tura inhrilh chu thil tha ber ni mah sela a pawimawh chu Pathian hnena kir hi a pawimawh a ni. Chung zawng zawng chu kan tih lovang tihna ni lovin Pathian hnenah i kir ang u tih hi pawimawh. A dik khawp mai ni e, pawngsual ringawt te kum tling lo pawngsual te rapthlak lutuk a maw khang ang te kha kan heti chung pawh kan la harh lo a nih chuan chu chu kan tawn tur hi a huphurhawm hle a ni. Tunah Vanlalsailovan a tawpah Isua tih a sak kan lo ngaithla ang a, a thar a, malsawmna dawng turin i lo ngaithla leh ang u. A tawpah Isua. Ka cellphone thawm a lo ri a, ka beng a ri chuan lungngaihna aw ṭap ri a chhuak, ṭanpui ka ngai tiin a muttui a tla e. Ṭawngṭan lei thei lovin ka lei kawppui ka hmangaih nen ṭhenna thu kan sawi a, ṭawngṭaiin Isua min aupui rawh. Ṭhangthar hei hriala Krista tel lo hmangaih pa ta hlimtluan a lo maw ve. Lungchhirin an au ṭanpui turin mihringa an beidawng si. A tawpah Isua aupui turin min sawm e. Ka kawngka kik thawm a ri a, ka han hawn meuh chuan a sak hmel lu ngaihna lang chu tlangval a lo ding a, hei a mittui a tla e. Ka kianga lo thuin a tisa tu khanna vanga natna khir khan bel tawkin beidawng lalpa aupui min nge. Thangthar hei hriala Krista tel lo chen tute awm an awm ngai lo. Lungchhirin an au ṭanpui turin Pathiana an inkil tawih si. Tu khaw hriat lovin damlai hremhmun an tuar ṭhin. Ka thiante runa ruai chawlui kila ka kal ni chu lei ropui nan hnawh la Krista zui feh chhuak a lo ding a, hei a mittui a tla e. Mahse lawm avangin mi dangte tan an bul hlana Krista Ani Joseph-a kha tunlai kohhran hi enge i hmuh dan kan ti ang a, hei hi a la tha tawk hle lawm ni kan ti nge, enge maw hi chu thlak thleng hi tul ve tawh ni kan tih nge kan kalphung pangngai te i lo hmuh dan hrim hrim a kha khami chungchang kohhran chungchang kha min hrilh thei em? Ni e, thil tam tak chu rilruah a awm a, kohhran han tih a, a kal dik lohna lai han tih te, a fuh tawk lohna lai han tih te, thlak thleng tur han tih te ih sawi tur tam tak chu awm ang a. Amaherawh chu tun dinhmuna ka sawi duh chak ber chu ih entir nan ih Salvation kan tih te, Salvation Army kan tih te, Presbyterian Kohhran kan tih te, Baptist Kohhran kan tih ang chi te, hetiang ang chi ho hi tuna a hmingin phuah ho awmkhawm ho a hi mahni ta tan tan mahni tawk te ah Pathianin ipte pui ban nan a la hmang vek rih a. Chuvang chuan eng emawni deuh dik lo leh kal fuh lo tawk kal fuh tawk lo deuh a lo awm a nih pawhin kha kha chu Lalpan a la her rem turah ngai ta ila. Chumi zing chumi chuti chung chung chuan ka sawi duh ber a chu Kohhran tih awmzia hi Mizo te hian tunlai thalai phei chuan kan hre ta lo niin ka hria. Kohhran tih awmzia hi thenkhatin tiang an rawn sawi a, keimah hi Kohhran chu ka nia, hetia kan awmkhawm hianin Kohhran ho chu kan nia tih ang chi vel mai mai ang chi te zirtirna kha tih ang chi theh darh ang chi te kha tam ta a. Chuvang chuan ka sawi duh ber a chu Mosia hun laia Kohhran tih tawngkam an rawn hman hmasak ber Kahal tih te maw Edah tih te kha tih ang chi ho atang khan an sawi ka duh a. Kahal tih kha chu sipai rual ral do tura in pungkhawm tih kha a ni mai a. Edah tih te pawh ni sipai rual ral do tura pungkhawm tih te nen thuhmun reng a ni a. Hmun ruat bika intawk khawm sawina kha a ni mai ta. Chu chu Kohhran tih tawngkam lo chhuahna chu nia. Tichuan, heti hian sawi ta ila, Vana indona a lo awm a i ti ta daih ila. Vana indona a lo awm a, Lucifer-a leh a hote an tang a. Vana chanvo an neih tak loh avangin leiah paihthlak an ni a. Vawiin kan dinhmunah hian thler tinah hian an duh tawkin an sapa tal a. Chumi ang chutiang taka Duh tawk a sapa tal te rawn do let tu tur pawl lian tak Pathian in a mamawh ve a. Marawh chu pawl lian tak kha rawn din ve ringawt ta se kil hrang hrang atangin thil in a rawn sung a, a darh mai dawn. Chuvang chuan mithi khawkulh kawngkhar pawhin a a ngam loh tur ama taksa a din, a thisen a din, ama taksa a phun a ni a ngai ta. Chumi tur chuan Krista Pathian nung fapa lo kal a. Harsatna tinreng Bethlehem-a pian lai atang tawhin Kross Kross ah chauh lo chuan chu kohhran chu din thei a nih loh avangin chu Kross chu a rawn tin zawn ngat ngat a mahse Bethlehem-a rawn pian nia a rawn pian zana chung lama arsi rawn che velah pawh Lucifer-a remruatna a lo lang nghal a Kross a bitum theih lohna tur atana Cross a thlen hma hma lo tih hlum a tum nghal a ti reng reng khan a sawi tur a tam mai khalai zawng zawngah kha chuan Pilata hnenah an han hruai te hetah puithiam ana pension tawh puithiam pension tawh hnenah an han hruai ringawt dan te tin hetah puithiam Kaifa hnenah te tin Kaisar hnenah an hruai kual dan zawng zawng te Pilata nupui mumanga ram huai ho lo inlar te maw he mi fel chungah hian engmah tih chhun lo te Isua an ken beh lohna tur ringawt kha an lo ngaihtuah a mahse Lal Isua hian ka ngaihtuah vang vang a He Kraws ah lo hi chuan Kohhran a din dawn si lo va. Chuvang chuan chu Kohhran din tur chuan Kraws hi a tin zawn ngat ngat a, pen khat pawn a hnung tawlh miah lo. Tichuan harsatna mang an leh thil chi hrang hrang a tuar zo va, tichuan Kraws ah a va tlei tlak ta a, a nak atanga thisen leh tui lo luang chhuak chuan Kohhran kan tih hi a din ta a. Chumi awmzia chu Lalpa tana thawk tur leh Lalpa tana bei let tur leh sualte hmachhawna khawvel bei lettu tur pawl lian tak tura kha Ama thisen chuan a din ta a. Tichuan Lal Isua'n a tlan tawh, Lal Isua Lal leh Chhandamtu a lo pawm a, Krista ang chhunga awm tawh inti te, hmun pakhat ruat bik a lo kal khawm te hi Kohhran chu ni ta a ni. Tichuan chu Kohhranah chuan min a chhe lai siam tha tura a chhunga va tel ve a, a chhe lai hriam tha tura theih patawpa tana la a ni lova, pawn lam atanga Chirh theh zawng emaw, pawn lam atanga rawn sawisel zawng emaw, chutiang chi zawnga min a beih reng rengin Pathian Fapa rap bet a, thuthlung thisen amah tih thianghlimna chu thil narana ruat a, khawngaihna thlarau ti vuitu tih te zingah khan chhiar tel kan ni dawn. Chuvang chuan he Kohhran, Lalpa Krista Isua thisen ina a lei tawh, ama tana ral do tura hmun ruat sa bika rawn kal khawm te zinga Tel ve na chang leh regular leh theih pa tawpa inhman na chang hre lo te hi Kohhranah Lalpan a chhiar tel angem? Chu chu ngaihtuah fe tham a ni ta a ni. Chuvang chuan tunlaia kan dinhmun dik takah hian he Kohhran nihna hi kan hre chiang lo va. Kohhranah chuan kan rawn tel, member ang chuan kan rawn inziak lut ve mai a, Presbyterian ah te, Salvation ah te, Baptist ah te kan rawn inziak lut ve mai a, mahse Lalpa tan ral kan do em? Rawn inziak lut ve ringawt ral do miah lo hi Lalpan Kohhran member a ti ang em? Ni leh khalai khan kan lo pawt chawt lawng a, ral do tih kha va inkhawm a thawh lawm va thawh a va attend kha khami ringawt kha ni ang em tih kha. Chu taka chu nia i han sawi tel ka duh a chu. Lal Isuan ram zawng zawngah kal ula, thil siam zawng zawngah chuan chanchin tha hril a khawvel zawng zawngah kal ula ti. Earth kan tih hi he khawvel hi nia. A nih le khawvel dang a awm tihna ami khawvel zawng zawng ah nga ti nge tih ni love infiamna khawvel tih te maw rimawi khawvel aw sumdawnna khawvel sawrkarna khawvel tah chuan biakin ah kan rawn kal a activities hrang hrang kan rawn ti a a van tha em amaherawh chu chuti chung chung chuan chanchin tha i hrilem, chanchin tha a hrilem. Infiamna khawvela chemi chuan infiamna khawvelah khan Lal Isua hnung zuitu a lantir ringawt kha a ni tawh lo. Lal Isua hnung zuitu a ni a nih chu a lantir thei mai thei, chanchin tha a hrilem. Tin, heti zawng te pawh hian sawi ta ila, tual that chu a thupek te chu khirh si lo a, biakinah kan rawn kal a, activities hrang hrang kan ti a, Tichuan tual kan that lo a ni mai. A van tha em? Amaherawh chu tah chuan a tawp thiang a mi. Ram tinah kal ula, khawvel zawng zawngah kal ula, thil siam zawng zawng hnaiah chuan chanchin tha hril ro tih kha Lalpa thu pek a nih si chuan tual that lo a biakin chhunga et lai kan rawn inkhawm ringawt kha tawpna tur em ni? Ni lo. Thi mek i chhan chhuak si em? Ui re suh, ka ui re ngai lo a ni maithei. Biakin a ka rawn inkhawm a, KTP activities a heti thahnem ngai tak a ka tel hian ka ui re miah lo. A van tha em? Mahse Lalpa leh a Kohhran ho lak atanga ui re mek te hnenah hian eng ngei lo tih si? Chutiang chu kan ti si lo va nih chuan Kohhran member Lalpa hmuh theih loh Kohhran neitu hian Kohhran member ah min chhiar tel angem? Kei chu dik tak chuan Aw, kei chu dik tak chuan min zia tel ka ring lo. A chhan chu tiang kan in eng nge ni kan inkhawm a kan thahnem chu kan ngai kohhran ho thutak ban leh innghahna ni turin theih pa tawp kan chhuah a a tha lutuk a ni. Amaherawh chu dik taka sawi chuan mahni in atanga biakin kan rawn pan laia kan in leh biakin inkar chiah kan nunah Bible a bet tawh a. Fianrial Lalpa nena inpawl keuh keuh a Bible keu meih melh peih Kristian thalai hmuh tur hi an van vang sawt em? Chuti nih si chuan kan Kohhran hi a dinhmun a lo van tha tawh lo em tih hi a chiang ngawih ngawih mai ni. Chuvang chuan siam thatna ngai lai te, thawm that ngai lai te thawm tha turin a chhungah zuang lut ila, chanchin tha hril chungin he kal dik lo tura hi veng ila. Chutiang tur chuan hma lak a tha ka ti. Chutiang chu kan ti thei a nih chuan engtikah mah a chhiat ka ring lo he Kohhran hi chu. A nih chu a lawmawm hle mai. Le tunah chuan Joseph Zai Hmingthanga'n ama hla phuah ngei mai Ka lawm i Lalpa tih hla a sak kan lo ngaithla ho anga hei a ni hi hun rei tak chhung a zai tawh lova 2010 atang khan Helai hianin live a zai turin kan ngen lui tlat a, ama hla phuah ngei a rawn sa dawn a ni, ngun deuhin i lo ngaithlang u. Aw Lalpa chibai ka buk che. Hei leh chen nangin min hruai a, i chakna leh theihna min hmuh tirin hmangaih Pathian i nih min hriat tir e. Chennaiin min pe a, malsawm chawmin hlui thin. Sil leh fen mawi leh hlu chhungkaw duhawm min pe a. Ka lawm e, ka lawm e Lalpa. Hausa in awm lo mah ila. Nawmsakna te chuan min kian san se. Thinlung ngui leh hliam tuarin awm mah ila. Thil pek hlu ber Isua min pe a lawm. Chennaiin min pe a, malsawm chuan min hlui thin. Sil leh fen mawi leh hlu chhungkaw duhawm min pe a. Ka lawm e, ka lawm e Lalpa. Ropuina sawitu ka nei lo. Sum leh pai rohlu ka nei hek lo. Chanchin mawi chhuan tur nei lo mah ila. Nazareth Isua ka nei ka ta a tawk. Chennaiin min pe a, malsawm chuan min hlui thin. Sil leh fen mawi leh hlu chhungkaw duhawm min pe a. Ka lawm e, ka lawm e Lalpa. Robert-a lamah khan han kal tai la, rawngbawltu te nun chungchang hi i rilruah awmin ka hria a, kha kha enge i vei dan emaw i hmuh dan emaw chutiang khatiang chuan ni thei se tih emaw khatiang kha min han hrilh them. Nia hei tunlai hianin rawngbawlna kawng hi kan dai nasa a, kan phak tawk a, a then phei chu KTP te, TKP te, SAY, PYD thlengin leh pawl dang te pawh a niang chu a inhman lo hi chu thil zahthlak lek lekah te lang hial tawh zawk a letling a la. Chumia kan inhman mup mup a, kan kal mup mup lai tak chuanin enge rawngbawlna dik tak Tu rawng nge ka bawl tih hi keimahni in zawt nawn fo la tih hi tunlaia ka vei lan sar em em a ni a. Chumi a nawlpuiin a sual zep ruk nei reng chung sia an lo tih te chu a sawi a lum chiang sa lo ni ta se la. Chu aia tunlai ka vei thuk leh zual chu KTP te TKP tiang thalai pawl ang chi ah pawh rawngbawltu chal lang ni si committee te office bearer thleng hian niang chu hetiang ho nun zawng zawngah hianin Kan lo thawh tawh kan experience a lungawi tawk a thlamuan mai hi awl a awl lutuk a ni. Chu chu keimah pawhin ka dai ve fo thinin ka inhria a. Joshua hnenah chuan Pathian chuanin a lo upat thawh thu te, a hmuh thu te, a hriatsak thu te a hrilh a. Amaherawhchu chu a dawta sawi chu ram lak tur a la tam hle si a ti a ni. Chuvang chuanin kan rawngbawlna hi thui tak kan lo kal tawh a, kan lo ti tha hle tawh pawh a ni maithei. Thalai pawl angah te emaw tin Kohhran rawngbawlna ata na Kohhran upa pawh lo ni ila Pastor thleng pawhin kan rawngbawlna hi thui tak kan zein kan thiam em em tawh pawh tawh pawh a ni thei. Amaherawh chu ram lak tur hi a la tam tial tial. Pathian hian chawlh min pe ve ngawt lo kan rawngbâwl rei tawh vang hian tih hi kan hriat nawn thain ka hria a. Tunlai tawngkam thenkhatah hei KTP thalai pawl member rawih hmang thar ho thutthleng pu rual tiang chi te thingpui sem rual kan tih ang thawm a ri thin hi kei chu na ka ti deuh tlat a ni. Thutthleng pu rual an awm lo a, thingpui sem rual an awm lo a, Krista tana min rawng a bawl chuanin eng anga office bearer leh sang pastor thleng pawhin ni sela kha kha a tih tur a ni mai. Mahse Lalpa ina eng dinhmunah nge a ruat a, eng dinhmunah nge ti tura min tih tih hi kan hmuh fuh hi ngaiin ka hria a. Chulai chu tunlai hianin tlem hi chuanin tlem pawh a ni lo, tam tak hian a niang chu thu khuh vak loin sawi tiang kan kal pel nasa in ka hria a. Hei hi mahni in en chungin mahni in zawt ila, tin a member nawlpui angah pawh keimahni duh dan dana kan awm hianin Setana duh dan hian kan awm a ni tih hi in hre thar ila. Keimah life alawm, ka nun alawm, ka right alawm kan tih chat chat na hi Setana'n min duh dan a ni. Pathian thuawihna hmunah chuan Lalpa thuah chuanin dan leh thupek awm a, Pathian chuanin a thu zawm turin min ti a. Chuvang chuanin Pathian thu zawm hi member te Kohhranah pawh a ni tho, tuna Joseph a rawn sawi ang khan kan tih tur chu Pathian thu zawm a ni. Chumi a thu kan zawm loh a, ka ngaihdan chuan Kei chu ti laiah chuan tiin kan hruaitute emaw an lo kan mihring mihrinna kan hmu hniam a nih pawhin Pathiana bel ruat te hi kei chu ka ngaihdan lo tih kan hnial kan hnial hi mahni duhdan kan awm hi Setana'n min beihna a nih tih hi hmu thiam ila. Heti lai thu hi aw it's my life tih te hetiang khawvel hi nih chu ah ka sawi tui dawn tlat in ka hria tlem ka insum deuh mai nge. It's my life Ka sawi lawk teh ang. It's my life ti pawng pawng ho hi virgin an vang a ni aw. Tunah chuan Robert Lalduhzuala'n Aw Cross tih hla a sak kha i lo ngaithla ang u. Cross thu chu boral mek te tan chuan atna chhandam fate tan Pathian thil ti thei la. Aw Cross mi ten hmusit thin mahse min chawisang tu ka chhuan zel fo vang che. Aw Cross, aw Cross, Pathian thil ti thei na. Aw Cross, aw Cross, ka va ngaisang che em. An che tawng thin Krista thihna chu. Ka thihna ah Lalpan min puan sak ta. A dama mi hrinna chu hlim thla in Cross ah ngei chuan min ti boral ta si. Oh Cross, oh Cross, Pathian thil ti thei na. Oh Cross, oh Cross, ka va ngaisang che em. Krista thihna thi ve tawh te chuan tho leh Krista nun nan chang ve a. He dinhmun hi Lalpan ni ta nge chuan a siam che hi i haider dawn. Zawhna pakhat keimah atangin ka nei leh theuh cheu nga, chumi zawh chuanin in rilrua in vei in la sawi chhuah duh kha a tawp nan in sawi vek ang a, kan inkawmna chu tun tum tan kan duh tawk dawn nia. Tichuan Sailoa ka zawh duh chu hei i rawn chawr chhuahna te Pathian avanga maw vawiin i thlen te kan han hria a, India ram hmun hrang hrang leh foreign te pawh in fang kual a, Tihianin Aizawl a i awm a maw tih te hianin Australia te i lo awm leh daih a, US te i ti thul a, hei tiang hianin i nge niang mi tam tak ina i sum nei ringawt pawh hi thlen theih chuang miah lo a nia maw? Chuvang chuanin heng ang te kha Pathian avangin in thleng a ni a, hengah hianin enge I rilrua lian ber kan ti teh ang maw khang i kalna hmunah te leh tun ang dinhmunin awm chhoah te hianin i thinlungah enge rawn thleng thin a kha. Ka chunga Pathian thil tih hi a ropui ka ti a, zai mi tam tak an lo chawr chhuak a, mi fel tak tak an ni a, rilru pawh a tha, mi invawng leh insum tak tak an ni a, chuta karah Hetiang anga a ram mipui ka ram Zoram mipuite chhiar sak theih ah pawh a malsawmna dawng bik tia sawi theih hial zinga ka tel hi a ropui ka ti a. Foreign vel han kal hianin thil rilrua awm vei awm thina chu Kohhran kalphungah teng te leh tihdan ang chiah teng te pawh Sap leh Mizo inkar zawng culture ah pawh thil hrang mah ni se, tuna kan Kohhran kalphung dan ang piah lam te pawh hi a ngai paih kan ngam lo a nih pawn belh dan te a awm ve tawh em aw tih te rilruah thahnem ngaihna ah chuan Kohhran tuna Kohhran hlimthla han thlir hian chuanin a awm ve thin a. Enge ni kan kohhran kalphung dan pangai kan chai rei ta lutuk leh tih danglam kan hreh lutuk te hi kawng leh lamah chuanin puithuna at thlakah kohhran hi kan kalpuiin kan luhpui ta em aw tih theih a nia. Kan thianpa Doctor Zaichhawna hlawn do sawi dan ang deuhin Kohhran kalphung pangai te pawh hi Mathaia ziak emaw kan ti tawh a, a tih danglam hi a hlauhin kan hlau a, hrehin kan hreh ngawih ngawih te pawh hi kan hmasawnna ti thuan awptute zinga mi nih a ti ang deuhin foreign han kal hi chuanin kawng tam taka thalaite ziah chu tunah in ang lo a tlem tawh khawp a, technology a lo sang a, media information kal tlangin khawvel lehlam lehlam a mite kan inbe pawp a, kan lifestyle kan in copy zung zung a. Chuvang chuan i intih mi zo viau pawh tum mah ila zo zo theih loh chin a awm a, tin zo lai kha khawi tak nge tih pawh ngaihtuah ngai a, chutiang zel chuanin khawvel rawn hausa zel hian culture a develop a, chu chu keimni a culture neitute pawn kan pawm a ngai a ngaih chin a awm a ni. Chutiang ang chiah chuanin Pathian biak dan chungchangah pawh In hman ṭawm theih chi tam tak hei hi apply ve ta chhin ila, tuna kan kohhran mu thuapa hi chu a reh ve deuh ang mawle tia hmathar han kaina tur awm ang chi hi chu foreign han kal hian Zoram tana duhsak hi ka nei ve nual thin a. Amaherawh chu kan mithiam zawk te leh kohhran lo enkawl rei tawh zawk ten an han ngaihtuah dan te leh an han thlir danah tun ang hi la tha tawk e an ti nih chuanin Sawisel phei chu ka tum lo a, mahse mahni line atanga ngaihdan leh ram fan vel atanga han hmuh dan atang chuanin i danglam ve ngam a ngai tan ni chuan ka hre tawh a ni. Chungte chu a foreign ka fan atanga Mizoram tana ka duhsak ang zawng kohhran ah ni ta sela, engpawh ni se tawite kan belh leh duh kha lam kha lo lam hetianga Pathianin a min han dah vel tak ah te malsawmna min han Pek takah chuanin ka rilru inkawng tam tak a ngaihtuah a, enge ni kan hringnun chhiar hmasa ang chi te kha ngaihtuahin tun hnua hetiang anga Pathian ina beisei loh deuh mai a foreign min fan tir min fan tir te ka ngaihtuah a, Lal Isua hnena ka inhlan khan Isua neih ka duh zawk rosum zawng aiin tih te, chawimawina aiin, hmingthanna aiin, ram leh in aiin Isua neih ka duh zawk tih ah khan Isua a thil dang aia Isua neih ka duh zawkna kha engin Isua aia ka thlan lo a kha tih kha kha hla thuah khan a inziak teuh mai a. Hmingthanna aiin tih te a lo ni ta a. Hmingthanna ah la ni se Pathian khawngaihna zarah kei pawhin kan pianthar hnu te kha chuan kan reh tlawk tlawk ve tawh tura ka ngaih laiin ti hian a khawngaihna zarah ram pawn leh zelah te kan hming te chu a la ti lian ta telh telh emaw tih turin min la hre ngai reng reng lo zo hnahthlak leh sap sap rama awm ang chi te pawhin min han hriat belh leh zawk phah mah a. Kan han pian thar khanin rei chu mipui hianin min zawngin min hre zui tawh miah lo ang tih rinna nen inhlan ka ni a. Chuvang chuan Isua neih ka duh zawk tih pawh kha thla khat chhung kan thupuia hmangin ka inhlan ngam ang em tih kha ngaihtuahin ka han inhlan inhlanna hmanruah chuan ka hmang ta a. Chuta kan ngaihtuahnaah chuan hmingthanna aiin tihah te chutiang chu nia chawimawina tih lah ni se, Pathian khawngaihna zarah zai chungchangah te chawimawina kan la dawng bang bik lo va, kan dawng tawh lo vang tih rin lai pawn min la pe hram hram zel a. Tin, zaia chawimawina piah lamah khua leh tui tha chawimawina thenkhat te min han pe ve bawk a, khatiang chi te tin chutiang zelin Rosum zawng aiin tihah pawh midang hauhsakna chu pha lo mah ila, kan love song sak laia kan khawsak dan te ngaihtuahin gospel-ah Mizoram music industry rethei tak hnuaiah a zai hmanga rawn kan bawlna piah lamah thu nen min tih hauhsak hnuah Mizoram chhung piah lama kan rawngbawlna lehna te kal tlangin Pathianin kan chhungkaw eizawn ve tawkna tur te leh Neih phak pawha kan neih kan lo rin phak loh bungraw duhawm tak tak veivahna tur leh chhungkaw thilah te love song aia engkimah chungnung zawk zelin min vur a. Ka love song sak laiin in sang khat zanga man ka luh a, tunah sang thum manah Lalpan min dah a. Kan inhnuai dawrah kan mamawh apiang thla thara rulah kan han la va ve ngawt zel a. Khang te te kha rinna hei faith ministry in tia kei pawh hi faith hemi rinna vang tak tak hian ka nung ve ka tia. Sum leh paiah te, hmingthanna chawimawina te, ram kal zauah te, stage a sa lo san zel a lo danglam zel hian dinhmun Pathian ina a dahna a hun dan a lo danglam a min lo promote zel hian mihring hi kan lo chapo thei hle mai tih ka rilru a awm a. Chuvang chuan tlawmna nun zelin rilru erawh chu siam a tha a, a tawh berna atan chuan Pathianin car ka chuan laiin ti hian min hrilh a, ka chawimawina che san pauh leh ka tan mualpho ngam ve rawh tih hi min rawn hrilh a, chu chu zarkawt pheia ka tlan lai sawn cell phone ah hianin mi rawn biakna thu chiah kha ka record nghal a, ka theihnghilh ka hlau avangin. Chuvang chuanin Pathian hian min chawimawi ka tia, min chawi sang pawh ka tia, mal pawh min sawm ka ti a, amaherawh chu hetia chawimawina leh chawisana ka awm a, dinhmun duhawm tak tak min dah a, Mizo mipui ten eng nge ni min lawm der ve em em na hi Krista vang a ni, min lawm lo pawh an awm tho ang, min lawm der ve em em na tih kha dik lo hul hual ah ka ngai ngam lo a, chuan khang zawng zawng erawh kha chu Pathian ropui nan leh chanchin hra puan darh nan tlawmna silfen in bela kalpui zel erawh chu Ka rilruah hian nitin a thar zel a ni. Tih erawh chu kan sawi duh a ni. A ngaihnawm hle mai. Pathian avanga chan ngam Isua neih ka duh zawk tih a thlang tak tak tute chu Lalpa hian a let tam takin a lo vur a ni tih kha i chanchin atang hian i rawn han sawi ah te kan hriat sa ah te pawh a chiang hle mai a. Tin, tlawmna han tih khan kan lo chhuahna hi theihnghilh Loh hi a tha ber mai a, maw khawi atanga lak chhuah nge kan nih vawiin ka thlen hma hian tu khawi dinhmun a ding nge tun hmain ka nih tih kha Benny Hinn-a pawh hi an tia. Hei God TV hmu chhuaktute nupa hian anmahni tanpui turin an sawm a, a hreh deuh a ni, a lar tawh siamah kha maw khawvelah ih anni computer pakhat nen God TV tan an tum mai Benny Hinn-a'n han bia kha a sawi nawi deuh a, tah khanin Ih hei Wendy maw an hmu chhuak tu hei a nupui hian a kawk a Benny Hinn a kha Benny Hinn i lo chhuahna kha i hre reng em khawi tanga lak chhuah nge i nih a tia khatah khan Benny Hinn a kha a zak ta rawih rawih a maw tikhanin ih tlawm takin aw ka pui ang che u a tia tikhan Benny Hinn a lar sa khan a pui a tian God TV chu khawvelah kan han hre ta a chu chu nia kan ro chhuahna kha tu pawh hian Ei theihnghilh lo tlang ila tih kha a pawimawh a ni i rawn sawi atang khan maw? Le tunah Joseph a kan han zawt duh a, hei in thian zingah hianin thalai the thawhin rawng in han bawl tlang a, love song atangin gospel ah in han in let a, Pathianin a hmang em em cheu a, nupui nei hmasa ber i ni a, hei i hla pawh kha maw chhungkaw hla te kha i sa a, a ngaihnawm hle a ni chinah pawh kan ngaihthlak kha, kha kha. Hei tunah pawh fa thar duhawm tak Pathianin fapa thar an pe leh che a, fa pahnih i nei ta der mai a. Hengah hian nupui fanau chungchangah hianin engtin nge i i tlangval lai ai khanin rawngbâwl hi i nupui fanau han neih hnu hian a har ta sawt nge a rilru nghet ta bawk a awl ta tih te hemi chhungkaw chungchang i vei dan emaw khalam pang hawi zawng khan eng emaw min han sawi sak ta che. Ni e. Rawngbâwl chu keimah dinhmun hi midangah chuan ka sawi thei lo vang a, amaherawh chu Pathian hianin thil hi a van rel thiam ve aw ka ti a, ih Dan lo anga ka neih ka mualpho pui chanchin chhia min pekna kha kha ni mah se Pathianin malsawmna a let a let a ti mai ang. Mi nupui te ka va sawi thei lo va, kei erawh chu rawng ka bawl loh hi a hlauh ber a nia kan nu hian. Chu chu i 2007 kum a Delhi a India leh Pakistan cricket team an dinner a ka zai an dinner laia ka zuk zai ve tum te a offer min pek dan te khang zawng zawng ah te pawh khan kan nu hi rawngbâwl tura min rawn koh let tu, rawngbâwl tura min fuih thar tu a nia. Chuvang chuanin nupui ka neih hi ka tan chuan harsatna pakhat mah a awm lo. Amaherawh chu i thil tam tak sawi tur a awm anga amaherawh i sawi vek sen a ni lovang a, i rawngbâwlna hmunah leh rawngbâwl lai te in rilru leh ngaihtuahna phir a ka awm chang chu tam mai. Chung ni chu a tam a, marawh chu Pathianin min chhan chhuak thin. Tin, nupa chungchangah hian nakin zelah chuan enge kan kan thlen dawn ka hre lo va, marawh chu keima rilrua intuh nghet ve tlat chu Joshua hian kei leh ka chhungte erawh chuan Pathian rawng ania kan bawl dawn ni tia. Mahse khami thu a chham hma khan thil tih ngai a awm a ni, thil sawi pathum a nei a, chuvangin Lalpa chu ṭih ula tih tak zet leh dik takin tiang thil pathum te khang ho te kha hetah thupek ropui ber Lalpai Pathian chu Pathian pakhat chauh a ni, Lalpai Pathian chauh hi han tih ang chi te tangkawp vek a nia. Chuvang chuan he Pathian hi ka neih chhun a ni a, ka engkim a ka engkim a nia. Amah lo hi khawvelah thil dang pakhat mah ka nei lo a, ka hma lam hun lo awm tur zawng zawng pawh ama kut a mi a ni tih hi ka chhungten an hmu tur a ni. Tin, chu ka Pathian chu ka chhungten min biakpui tur a ni. Chu ka Pathian chu nge an ngaih pawimawh dam chhung khawsakna? Khang zawng zawnga kha kan indan hlim te 2007 kum tir te atang khan vawiin thlenga ka rilru lian ber la ni. Chumi ni avang chuan Pathian khawngaihna avangin kan inchhungah chuan ramhun nawta misual an tih te an rawn tla lut thin. Ramhun nawta chhungkua ten an fate tih ngaihna an hriat loh te an rawn dah lut thin. Chung zawng zawng chu engvang nge chu inah chuan Krista a awm a ni? Chu chu engtia awm tir tur nge? Amahin a rawn awm ngawt thei lo. Awm turin kan sawm a, zalen turin kan siam thin. Chu chu chhungkaw pawimawhna a ni ka ti a. A chhan chu tian min zawt ta ila, Bawihte, i pain enge a tih laiin a serious ber ti ta ila, Kathmandu zin zinna tur a buaipui laiin nge tih ang maw? China kalna tur a buaipui laiin nge tih ang? Lalpa nena an inpawl laiin nge tih ang? Anih chuanin an project an sorkar hna project leh tura khawih laiin a tih a a serious zawk a nih ngat chuan Lalpa Pathian ni lo Pathian dang a bia ni a nei a ni. Chu chu a faten nitin an hmuhsak si chuan Engtin nge ni tawng a rawn thang lian anga kawng sual an dai leng a, hetah Pathian mi an ko lut leng a, mang ang em em in chutih hunah chuan thil siam that a har tawh thin. Tichuan i ka sawi tel duh pakhat chu chutiang taka Kristian chhungkaw din tura tan kan han la tak tak chu a hau tak tak zet a ni. Tunah hian ka sawi tel duh chu thalai tam tak kan interview heti lai kan inkawmna thlirtu an inawm ka ring a. I nula tlangval lai atanga he Kristian chhungkua hi kan lo buaipui hian kan inneih hnua nupui fanau kan neih tawh hnu, pasal fanau kan neih tawh hnua Kristian chhungkaw din leh tura kan hna tam a zat ve kan lo zo hman tihna. Nula tlangval lai kan buaipui loh chuan a hranpa ti leh tur chuan a hau tak lutuk tawrh fe phawt a ngai a tah chuan i Kan indin chhuak thei chauh a ni. Chuvangin engpawh ni sela, chulaiah chuan ka sawi duh ber chu a tawp nan ti hian sawi ta ila, ka Pathian hi ka inah ka seng lut tur a ni. Ka Pathian hi ka nupui fanau ten min biakpui tur a ni. 1973 atangin nu ho in Kristian chhungkaw an buaipui tawh. A rah chu hei hi ni, Mizoram hi. Chuvangin chhungkhat ta pa berin Kristian chhungkaw hi buaipui tawh ang u. Chu chuan a rah tha chhuah ang. Hmeichhe ho chu dik tak chuan kan kan thu i kan thu hnuai a awm an nia, an tan kawng sah kuak a har lutuk. A thu ber hian buaipui ila tichuan kan ram hi hei ai chuan hma sawn ka ring. A tha in a ngaihnawm hle mai zirlai tha tak nangma tawn hriat atangin min hrilh a lawmawm hle a ni. Thalai leh nu leh pa ni mek te tan zirlai a ni. Le Robert a lamah khan han kal ila a ni thalai a ni bawk a ih hei inthian ho hi pian phungah pawh min pangngai a hmel pawh tha a kei ka ni ih inti pha tur chin tha kha in nia Pathian khawngaihna in dawng a in talent a tha bawk si a tah hianin hei Joseph-a chuan an duh ber an nei ta nawlh a Sailoa leh Robert-a hi an la zawn lai nge zawng lai an la nia. Duh ber nei tur tho kan ni. Aw duh ber tho an nei ang. Kan duh ber kan la zawng mek a ni ang chu. An la zawng mek a helai hian thlemna Thalai te tan hianin a tam duh khawp mai a, ngaihzawng chungchangah te khalai khan enge i han sawi duh i nem, nang te pawh engtin nge heng ang te hi inhneh dan kha kha a hrang hrang kha an awm ve teuh awm sia, chu chu rawngbawlna te ngaihzawng neia hi enge i rawngbawltu te tan hian a tha em, enge Nei lo a, nupui pasal neih tawp mai te hi tha lo maw han tih te kha. Hei hi camping ah tia crusade hian zawhna hi tam khawp mai a, ngaihzawng nei hi sual a ni em? Maw love song sual a ni em tih ang deuh khan khalai kha min han chhan sak ta che. Nia, ngaihzawng chungchang hi hei keipawh hi tlangval kan nia, nula a chhia tha te chu la hmu ve tur a in ngai ila. Nia, tak tak a na, a pawimawh ber a ka hriat chu Kan inngaihzawnna hianin Lal Isua Krista hi tel sela, a tir atang hian tel sela. Chu chuan Kristian chhungkua kan dinna tur pawh kawk vekin ka hria a. Eng pawh ti ila, a hmasa berah a laiah Lal Isua Krista kan dah chhung hianin kan hing ngai lo ang tih ka ngaihdan a ni a. Tin, i ka tum ve dan hrim hrim chuan kei chu hmanah Kristian thalai pawl tlemin kan sawi kual hret anga i ka inkhawm tirh hian, KTP member ka inpek tirh hianin Biakinn hawnga innei tura hei dan kohhran dan thianghlim innei tura intiamna hi an neih kan nei a, chutah chuanin kan intiam ka intiam ve a, chak lo tak ni mai la Pathian rem a tih nih a ka eng nge min la pe ve anih chuanin biakinn hawng ngei aneih te hi kei pawh ka tum ve dan a ni zel a. Chuvangin ngaihzawng neih hi chu sual a ni hran lo ve. Amaherawhchu kan awmna hmun turte thlang thiam ila, kan awm dan turte thlang thiam ila, Lal Isua Krista hi kan bulah awm se, tuna kan awm dan hi a lungawi tawk ang em tih te hi ka rilru awm thin a ni a. Tin, a chang chuanin Pathian ka phak ang tawk a ka hnaih a, a thik thu chhiat zual chang chuan hei tawngkam thlum lutuk te leh tin Eng emaw kan awm dana a han fall deuh hlek tur te hi Pathian hian a thik mai thin a keimah chuan. Keimah te hi mi vaw let fo thin. Chuvangin Kristian thalai te chuanin ngaihzawng kan neihna pawhin awm dan chin tawk hria ila tih hi kan ngaih pawimawh ber tur chiang mi pakhat niin ka hria. Chumi atang chuan engkimah Isua kan dah hmasak phawt chuanin a buai lo ang. Tin, dil ila maw dil ila min pe ang Pathian hian. Ka nupui tur hi kei chu ka dil tawp mai a. Eh, ka duh ang tur hi ka dil a, mahse ka duh ang hi min pe dawn nge chu ka la hmu lo a, ka la hre lo a. Mahse min pek ka ring, ka duh ang hi hei a detail deuhin ka dil tawp mai. Tiang chuan, engti emaw chuanin kan la hmu ve ang chu, Pathian ram tih chuan. Lianpui pakhat nge tereuh te pahnih tih ang vel maw? A ni tak chu ni leh khami kha Sailoa kha vawi khat chiah kha khan let tir leh teh ang. Ngaihzawng, Sailo hian ngaihzawng a nei em nei lo em tih hian inrinsiak thin a. Hei hi Ka sawi dawn mawlh le. Kha kha ngaihzawng nei hi ringtu te piang thar tan te hian chu thlemna maw daltu min ti tlutu te pawh a ni thei khawp mai a. Joseph-a ngei pawh khami kha a lo enge harsatna a lo tawh tawhna te pawh kha nia i ti mai ang, amahna zep chuang lo ang a. Kha kha thiam chin tawk te pawh hi a har a, tin tleirawl te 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 hi tunlai mak kan tia Valentine's Day te khan kan han chhuak a, ngaihzawng neih vek tur emaw hi an ti mai maw hei fashion ang hian ngaihzawng nei lo chu ṭhing lak lo maw zei lo tiang khan kan inchhuah ta. Ngaihzawng nei tura inngaih tawpna hi awm mai awm mai a, school naupang te te pawh kha kha ngaihzawng neih kher hi a tul em ni? Ih kha kha ngaihzawng nei lo pawh khanin nupui pasal tur kan ih ta tur kha chu Pathian khanin a hunah khan min tawn tir mai lawng maw tih te kha enge i nei em nei lo em tih zawh pahin kan han zawt che ni. Nia, nang pawh hi ni ve deuh tho a. Keiman ka zawt che min zawt let Nang kei Robert a nen hi risk chu kan la la tlang ni chuan a hriat a. Aa Bible ah chuanin I nei leh nei lo ka sawi mai rawh. Sawi mai tu. A sawi tha ngam dawn em aw. Bible ah chuanin rilru lo ruahman lawkna hi mihring te chan a nia, lei chhanna erawh Pathian atangin a tia. Lo zawn ve erawh hi chu thiang turah ngai phawt ila, kan duh huna. Mahse Adama khan a zawng lo a, Pathian khanin a mamawh tih hria rawn siam sak kha ania, lo zawn chiam kha. Nia, a zawn chiam hi chu tha ka ti lo a, a thapui thaw a, thil bo zawn tak te a, khum mawng hai tul hial khawp a thil bo zawn anga han zawn chu tul ka ti lo a, amaherawh chu a nachina ka sawi ang deuh khan zawn ve deuh chu ngai chuan ka hria a, amaherawh chu ka va zawng hman si lo va. A ripna chance pawh hi kan neih tlem khawp mai a. Chuvangin pulpit tlang atang hian a khaw nula nawlpuiin ka rim mai a ka tia. Chuanin kan nupui tur awmna hi zai te angin kan hre ve ngawt si lo va. Chuvang chuanin ka kalna piangah khanin nupui kha chu kan zawn ve ngai mai a. Kan men ve deuh te pawh ngai a. Chi thla leilung luah khata min titu hi chuan min pek chu a tiam ngei tur a ngai la, keimahni lamina nei lo tawl tura thutlukna kan siam te ni ngawt lo chuan. Amaherawh chu a zawnna lamah te leh khami ngaihtuahna leh tunah keimah kumah pawh neih hun tawh type chu kan ni ve tho a. Rilru tih zat lutuk leh phi cheng erawh chuan rawngbawlna nghawng hle tih ka hria a. Chutah chuan i awm dan tur chu Lalpa chungah nghat lamah chu ring la amahna ti vek ang tih te pawh kan hriat chhuah theih nan leh a dikna kan hmuh theih nan keimahni lamah beidawn rak khawpa hma lak ve chin chang te pawh hi neih chu ngai ka ti a. Chumi atanga Pathian thutiam dikzia thleng tura ama inpuanna nghak thei tura keimahni pawh hi beidawnna ruama kan luh ve hial te ngai niin ka hria. Chuti chu i la nei loh chhan chu i la beidawng lo ni maw? Ah, tunah tak hi chuanin ngaihzawng bul bal hi ka nei chiah lo a. Bul bal lo deuh awm tihna ni maw? Ah, hmeichhia hi chu Pathian khawngaihna zarah thian tha hi ka ngah em em a. I thianten an lo lawm hle ania aw. Thian tha hi ka ngah a. Hetia min be tha a, ka be tha a, thutlukna han siampui em tur chuan ka la ngam lo tlang a. Chumi ah chuanin khatia ang luaih luaih karah khan tuemaw chu an rawn la tla chuan ka ring. Chu chu ka beisei da ni ve deuh a. I thiante hian hriat ruk an nei ni ngei ngei ang an lo nuih char char che. Ka nei har in ka ring lo. Aw chu sawi lo an ka nei har in ka ring lo a ti nih chu lo chang thap ang u. Aw ka tia sawi tlang mai tur ta ni. Joseph a nupui tha tak Pathian in a pe tawh a, Robert a leh Sailo a pawh i Pathian in tha tak an kawppui awm mi a tih kha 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 pe ngei ang tih kan Tin, mahni inzuarna ni suh sela Robert atan pawh hian sawipui a ngai a, engkimah nupui hi nia neih hi fimkhur a lo ngai khawp mai a. Rawngbawltute Lalpa zara kan nih ve avangin then leh rem dawn tawh lo a, ka neih sual pawn min neih sual lo tur hian mahni pawh lo inveng lawk ila, kan neih sual a nih chuanin min neih sual lo hram sela, inneih sual ve ve hi hlauhawm lutuk a, chuvang chuan a pakhat zawk zawk tal hi chu nachina Zaia sawi ang khan Kristian kan nih hi ngai a ni. Kristian han tih ah khanin Kristian piang thar tihna anga dah ila chutiang chi kan nei ngai a tin nupui neih ve dawn ta ni ila ka rilru kap ber tu chu fapa mal ka nia nu leh pa chawm tur ka nia i kei chauh hi min nei ang tih ka hlau a ni ka chhungte nei tur hi ka duh a ni chuan mi an pasal te nei a an nei a an an la an la chhuak vang vang mai an chhungkua atangin chutiang te chu a awm a chuvang chuanin i Ka nupui chhungte chu ka hmangaih anga, ka nupui pawn ka chhungte a hmangaih tur a nia. Chumi ang mihring zawng si, Pathianin a tuna min hunna leh min kohna dan ang chiah te, a chhinchhiahna min pek ang leh thlarau nena kan inbiak pawhna ah te avangin. Pathian thutiam hun hi tunah hian ka nghak ve ni mek a, tha tak pawh min pe turah ngai la, min pe ngei ang. Hint a ni chu. Thinlung duh zawng kha Pathian a peng che tih kha maw? Amah chuan chawl lamah chu nghak veng veng rawh a tia, chuvangin amah khan lo chawl phawt mai ila chu i chhungte hmangaihpuitu tur pawh Pathianin a pe ngei ang che. Joseph-a anga khatiang anga rawngbawlna tawi bawl loh hlau zawk maw Pathian rawngbâwl in bawl loh zawk hlau ngawih ngawih tu kha nupui tha tak a peng cheu tih kha kan ring tlat a ni. Leh tawp ber atan i sawi hmaih eng emaw riau in rilru vei kha kha tawi tein han sawi diat diat ta ula tichuanin kan hun te kan duh tawk mai dawn nia. Kan sawi hmasa ber teh ang. Mizoram mutan sawi ka duh a. Rangvamual zu rui pawh khu zawt ila I sawi ring em? Ti la, Ring e an ti a. I pawm chiah maw an ti a. Pawm lo, pawm ni kan pawm lo in tunah kan pawm ang an ti a. A nih leh i va fel si lo ve ti la, nunpui hi har nih hi an ti leh ringawt a. Chu chiah chu ni, Isua chu kan kan pawm, khawngaihna pawh kan duh, chhandamna pawh kan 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 duh lutuk. Marawh chu Isua chhandamna dawngtu, a khawngaihna changtu nun hi. Hei hi chu khalai bawrah kha chuan chhandamna changtu a ni mai a, khawngaihna dawngtu a ni leh mai a. Tichuan a zo vek a khami chinah chuan a dawngtu leh a hlawkpuitu lamah a tang vek a. Mahse Mizoram mutan kan tih ngam miah loh chu chhandamna changtu leh khawngaihna dawngtu nun hi khawngaihtu ina a neih fai vek hi Mizoram in kan ti ngam lo. Entin mahni lawkah chuan nula pakhat nen kan inkawm a, Thlarau Thianghlim in i nun pumpuia zalenna leh thuneihna pumpuia a chang fai vek dawn a nih chuan i hair style te, i inchei duh dan te, i thiante zingah i thin ni a awm dawn. Chu chu i ngam ang em? Ropuina leh chawimawina sum leh pai tam taka vurna tur a lo thleng ang a, chutih hunah chuan Lal Isua vangin i kalsan ngam ang em? Chu nun chu Mizo hian kan mamawh. Thih pawh ka ngam sak ti tan lo chuan survive thei a ni lo. Isua kha kan duh vek a, kan pawm mai a, mahse chu kan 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 duh Isua chuan kan nun an chhui tak tak dawn a, chhui tir kan phal ngai si lo a. Keimahni nuna hnawk a tih leh a chenpui theih loh apiang engkim mai tuithlar hmiah hmiah ngam tura Krista hnena inpumpek ngam. Chutiang mi tan lo chuan van luh thei a ni lo. Chuvang chuan he nun hi Mizoramin kan mamawh ber chu a ni. Lal Isua lal leh chhandamtua kan pawm a, keimahni keimahni zawk hian rah chhuah kan tum leh rauh bawk sia. Lal Isua lal leh chhandamtua pawmtute nunah hian Thlarau Thianghlimin he taksa kaltlanga rah a rawn chhuah theihna tur hian Thlarau Thianghlim chu hetah hian a zalen a ngai a, lalna leh thuneihna pumpui a nei a ngai a. Chutiang taka thuawina nena mi Lal Isua hnena a inpek luh hian he taksa hian thil tha a va ti ta ni lovin he taksa hmang hian Thlarauin thil tha a ti a, Thlarau rah a rah chhuah tir thin. Chu nun tak tak Thlarau Thianghlim thil tih theihna leh chakna tak tak sawr chhuak pha lo tawk vel Chiah chiah chuan kan pianchhuahpui that vena, fel ve theihna, insum theihna hmang hian tur a ni rawh suh, tur a ni dan hmangin kan bei vak a, a ziak dih dik kan tum a, kan zawm vak a, tawpah kan thei lo a, tikhan mihring theihna in limit a lo nei leh sia, mihring kan thei tawk bakah Pathianin min phut lo a, kan phak ang tawk zel a hin nia Pathianin min beisei ti zawngin kan inbeng bel leh daih a, kan tih theih bak Chiah a rawn che thin, ka ban phak min ban phak tirtu, ka ban phak loh min ban phak tirtu, ka theih loh mi theih tir a, ka hneh ngai loh mi hneh sak thintu, Thlarau Thianghlim thil tih theihna kha kan hmelhriat ngai lo. Kan thleng pha lo chiah chiah zel a, chumi thleng tur erawh chuan eng pawh lo thleng se thih pawh ka ngam ti a, Lal Isua hnena inpumpek, thu awina inpumpek a ngai si a. Chu chu Mizoram mutan a nia. Chutiang ngam tak tak tur chuan Mizoram hi ka sawm a, thalai te pawh ka cho duh a ni. A hma lampangah ka sawi tawi bawk a, tlem kan parh zau ve deuh hlek teh ang tun rum chu. Hei ka thiante pahnih hi Sailo leh Joseph-a hi Pathian kohna chiang takin dawng hmasa ka ti mai a. Ka tawngkam thiam dan zawngin Sailoan chiang sawi ta ang khan rawn sawi a, ram pawn thlengin Pathian thu chah sawiin speaker line ah an kal a, tin Joseph-a pawh he Home Crusade te nen an bei kual a. Ih khami nih lai khanin kei hi ka rilru buai thin a ni. Eh enge Lalpa hian min ko chhuak ve si a, khawi hmunah nge ka awm le? Engti tur hian nge Pathian hian min duh ber ang aw tih hi ka ngaihtuah buai ber thin a ni. Ka mang anga eng hei ka cha e upa Singu Thantaw te nen te rawngbawl te an chhuak thin a, team ho inhmuhkhawmna te hian ministry ho inhmuhkhawmna te hian min tawngtai pui ro ka ti tawp thin. Pathian in engti tur emaw chuan min duh hi ka ring si a. Chutianga e keimah ka buai lai chuan ka tawngtai a tin kan thian thenkhat te tin hei e Tuna Faith Ministry an speaker ngei pawh hi tawngtai turin ka va pan nghe nghe bawk a. Tiang khang thiante leh biakinn ah te phang tawhin ka tawngtai a. Chutah chuanin ni kum kum tawp lampang khanin Pathian chhanna hi dawng ve hmu ve in ka inhria a. Chu chu chumi chuanin ka rawngbawlna zel tur leh ka kal zelna tur hi kawng thui tak min sah kuak sak leh vision te min neih tir a min thlir tir a ka hriat vain rawn sawi lan tel hram kan duh a. Mahni awmna veng kohhranah tin bial ang thleng pawhin tling lo takin Pathianin a mite kal tlangin hruaitu dinhmunah te mi an hlangkai a. Chu chu Pathianin a rawngbâwl tura min pekna a ni tih ka hriat hian ka lawm em em a ni. Chumi kan sawi kualna chhan chu Tun huna ka vei em em tak chu Kristian thalai te hian eh a chang chuan chau te hla te peih lo te in ka inhre thin a, tin eh activity hrang hrang kan nei a, a changin kan phur a, a changin nuam kan tia, chung hunah chuanin kan phur chin tawk leh kan peih chin tawk hi chuanin member pawh kan kal tha, nuam kan ti em em. Kha KTP General Conference te pawh kan nei a, a ropui a ni thalai sing chuang fe an kal khawm a. Amaherawh chu a hnuah hian khawi nge kan awm leh ta ang aw. Chumi ah tak chuanin kan in en fo a ka duh chu thalai te hian Lal Isua Krista hnung kan zuina ah hian kan peih chin tawk, kan phur chin tawk, nuam kan tih chin tawk ah chauh rawngbâwl tur kan ni lo ni lovin chumi piah chiah chuanin rawngbâwlna tak tak hi a awm a ni tih kan hriat hi ka duh a. Chuvang chuanin chu mi nun dai tangte chuanin Pathian hnathawh an hmu thin a, an nun atangin miten malsawmna an hmu thin a. Hetah hniam tak atangin tan angin lang mah sela Pathianin hruaitu dinhmunah te leh i ama rawngbâwl tura khalh kal tur a fawng chelh tur hian a dah kang thin a ni. Chu chu a khawngaihna avanga Pathiana min hlan kan ve na a ni tih ka hriat avangin ka testimony tawi te kan sawi tel bawk a nih chu. A chhan chu ka pianthar love song kan sa a hmain Christian thalai pawl te kan hmang a, a hnuah love song te kan sa kan let leh a. Khami kan let leh hnu khanin awm thiam lo tlat ta a ni. Pathian min thuk ru a ka ti mai a, member ah KTP member hetah bul atangin Pathian min tan tir leh tak zet zet a ni. Chuvangin chuta tang chuanin Pathian hianin mahse ama tan a inpe a, a hman thei tur awm apiang te chu a hmang mai thin tih hre chungin kan kan peih chin phak kan peih chin piah lamah nuam kan tih chin kan phur chin piah lamah Pathian rawngbâwl tur kan ni tih hi inhre thar ila ka duh a. Chuanin a dawt ve leh ah chuanin eh tunlai chu Hei kan thian ho in hla kan phuah thar a, dai ve rawh le tih kan phuah. Chu chuanin ka nun hi um zui tlat mai a ni. Dai dai ve rawh le tih keimahnin kan testimony hla kan phuah kan tia. Mah chu ka la dai famkim loh zia te dai dai ve riau tawh nia ka inhriatna atangin Pathian min phet thla a. Chu mi nun atanga ka dai bak leh ka tih tur ram lak tur a la tam zia ni chin a ka sawi tak ang khan A la tam zia te tunah hian tunlai hianin ka thinlung in thar nasa em em a. Tin, chau deuh mai la, chau deuh mai la, hrehawm ti deuh mai la, chawl thiang kan la ni lo tih te. A chhan chu ram tiam kan pan a, kan ram tiam pan chu kan la thlen miau lo avangin tunah hian ka thalai pui tam tak, thalai huang chhunga inhmang chau tak tak hi kan tam em em a ni tih ka hre chiang a. Keimah ngei pawh ka nih thin tawh avangin activities hrang hrangah chuan phur takin kan ti a, amaherawh chu thlarau nena inpawhna tak tak, thlarau thianghlim nena inthlunzawmna tak tak nei lem lovin, amaherawh chu dathuk em em chuang si lovin mi tam takin kan awm a ni. Tunah hian a sing tel hi Zoramah hian kan awm chiang lutuk a ni. Chuvangin chutah tak chuanin kan cho avang leh kan chak lo avanga chawl tur kan ni lo a, hma lam pan ila. Ramtiam thleng ngei turin, Krista hnena ta chakna la thar turin, mahni inpaih thla ngamin keimahni kan ralna hmun chiah zelah Lal Isua i rawn chuang zel dawn a. Chumi hre thar chung chuanin kan za vai hian rawngbawlnaah hianin pen thar ila, a tawpna atan chuan kawngka zimah hianin kan luhpui theih tur hi a tam vak lo ang. Tuna a ho e kan ti a, hengte chu khawvel dan alawm, a sualna awm hleinem kan tih zawng zawng tam tak hi kawngka zimah hianin kan luhpui thei dawn miah lo tih hre thar ang u. Tunlai kan thalai nun changkanna in min hip nasa, min rawn bawh nasa, kan dan thei a ni lo. Hetah hian mahse a bikin Mizo thalai, Kristian inti thalai te hi kan huang chu kan dah zau mah mah tuin ka hria, kan pawm pawh kan dah zau mah mah tuin ka hria. Chuvangin Pathian thik thu chhiatna zawk hi en ila, Pathian hmangaih Pathian nih rualin a duh tui viau dawn a ni rorelna hmaah hian. Chuvangin rorelna hmaah kawngka zima kan luhpui theih loh tur hi chu he leiah hian kan dah thlak a ngai si a, nakinah a hmun kan thlenpui tawh si chuan a ling si lo nga min paihthlang tih hlauhawm a. Chuvangin he leia kan dam chhung ngei hian kawngka zima kan lenpui theih tur hi buaipui mai ila, kan buaipui hnem lutuk chuan vanah ro hi kan nei vak lo a ni mai thei sin, he leia thil buaipui kan ngah lutuk chuan vana ro ngah ten he leia thil buaipui an nei tlem thin an ti. Chuvangin engkimah Lal Isua ring chungin kawngka zima la lut tur, la haw tur kan ni a, chau deuh mai la pan ila, kan peih chin bakah, nuam kan tih chin bakah Lal Isua Krista rawng hi thalai puite hian tin kohhran mipui zawng zawng te pawn bawl ila, chu chu ka vei em em, kan sawi tel hram duh chu nih chu. Tawp nan tih tak meuha chah duh leh nachina Pu Joseph Zaimhingthanga'n Mizoram mutan khatna a rawn sawi a, mutan nihna leh Pathian hnathawh duh anga a chak tawk lohna lai thin nia ka hriat sawi ve zawk ka duh a. Pakhatnaah chuanin tlawmna, tlawmna hi Mizoramah hian kan mamawh thar leh hmel hle mai ka tia. I tlawm tih awmzia chu inpe, eh in surrender kan ti dawn mai. Khatia ang tin tlawm te dinhmunah chuan indo laiin a tlawm lam chu tlawm lo lam a hnehtu in silaiin an tin a. Chuti chuanin a tlawm lamin ban an phar a, an ṭhing ṭhi bawk a, an han vin deuh phei chuan an bawk khup rawp rawp bawk a, an tlawm a ni tih hi chiang a. An silai, an ral beih ve letna ang chi phei kha chu a khawih hian an khawih ngam tawh lo va. Tin, an tlawm chian em avang te pawhin a ni ang e, ni silai kha ka lamah rawn chhir phei rawh te an ti an chhir phei bawk a, chu tlawm chu hriat a ni. Krista ah mi a tlawm tak tak tawh chuan a taksa thil tih ah a zia lang turah ka ngai a, a tlawm a ni tih hi a ti lang tur a ni. Chutah chuanin Bible ah chuan engpawh ni se midangte keimahni aia tha zawk a ngaih tur a ni tih zawng te pawn min hrilh a. Chutiang ah chuan tlawmna zel pawh a ni ta a. Tunah hian Kohhran chungchangah teng te pawh a chanvo leh nihna chelh tam tak te pawh a mimal ang zawng pawn a bikin beram enkawltute bikah te, Kohhran huang chunga thalai ang chiah te, Kohhran hmeichhiah te, committee angah te, a pastoral ministry ah te pawh, tin speaker ang ministry ah te ang te pawh chutiang zelin tlawmna, tlawmna apply peih lo, tlawmna practice peih lo rawngbawltu hi chu an rah a tha lo ang tih hi a rinawm a. Chuvang chuanin taksa inhlanna hi Mizoramin kan ngaih pawimawh lehzual a ngai a, hei thil kher kher hi lo tha khawp mai a, lam kher kher te tawngtaiah pawh a huho mipui tawngtaiah phei hi chuan tawngtai rin kher kher te, camping ah kan han nei a, Bethelna ah kan kal a, mahni hriat tawk lek a hnim buk hnuai a maw thing bul ngheng a, Lalpa misual ka ni lo ti dep dep ai hi chuan aw chhang bar a, Au ring kher kher ang chi te kha chu thlarau khawihna pawh an lo tawng nge nge a. Chuvang chuan kan ziah hian kan tlawm a, kan ziah hian kan duh a ni tih kan lantir hi a pawimawh ka ti a. A bik takin i mipuite rawngbâwl sak tura thlan te leh ruat te ngat phei hi chu i tlawm ngam lehzual ila hei ai hian i kan kohhran pawh hi a nun lehzual a rinawm a. Tunlaiah Mizoramah rawngbawltu chu kan tam a, ti teh ang, keini pawh inhmer telin kan thusawi te pawh a tha tih chin te chu an nei a. Chutiang zel chuan Speaker pawh an chhuak hnem a, Councillor pawh an tam a ni. Revival team te, Recognise team te, tirhkoh te chi hrang hrang Kohhran kal tlanga team rawngbawltu tam tak kan hring. Pathian thu dawn pawh tha em em. An dawn lai an nuam an tih zia te, an dawn lai an rau zia te kan hmu a. Nimahsela engatinge Kohhran mipuite hnen a thlen hianin a dawngtu nuna a chak vet vet nen mipuiah hian a chak leh tak loh kha Thlarau Thianghlim thupek a kha tih kha rilruah tunlaia ka vei deuh chu. Keimah ah ka in en ta a. Tun hma a ka ril ka rawngbâwl ve ṭan tirh khan eh thusawi a kan kal ṭan tirh te pawh in a nia. Pathian min pek ang ang hi ka sawi ṭhin a ni. Chutiang ang dinhmun a chutiang ang a Pathian rawn ka bawl lai khan ka ti a. Ka rawngbawlna kha keimah tawk te ah khan a lo tla na ve hle mai. Tun hnu nena khaikhin in ka kal tirh kha Thlarau Thianghlim hnathawh mipuite a langah ka pha tlat tawh lo tih ka inhmu chhuak a. Chu chu engvang nge aw tiin ka inchhut ka inchhut a. Tun hmain lengkhawm lah zing dar thumah an haw duh lo a. Zing dar hmehah pawh upa thutna leh kohhran hmeichhe hruaitu lam thutna te a khat thap thapin kan kalna khaw tinah mai khan lengkhawm boruak te a tha em em a. Chu chu kum thum liam ta lek thil kha a ni. Nimahsela kum thum an liam leh a. Thurawn hrang hrang ka dawng a, thu hrilh dan leh tawngkam mawi hnai hman dan te, midangte rilru tinna lutuk lova tawngkam hman dan te, thil chi hrang hrang kha thurawn ka dawng a, chuan ka lo fing ta a, kei pawh chuan chung chu kan han la ta a, a lo ni dawn tak tiin hmana kum thum liam ta a ka sermon kha tunah hian sawi leh ta ni ila, kha tih laia raw taka ka sawi ngam thin kha tunah hian sawi ngam loh ka ngah tawh a ni. A chhan chu na an ti lutuk ange tih kha ka ngah lutuk a. Mahse tun hnuaiin ka ngaihtuah ta a, ka lo fing ta em mai a. Na chang te ka lo hre ta em mai a, ka rawngbawlna hi a lo nung ta lo deuh em min aw ka ti ta. Chumi chu enge awmzia kan tih chuan Pathian thusawi dan tawngkam mawi zawk kan dawn tho tho si min edit puitu leh a then lai phei chu sensor ang tih hial ngai khawp a min lo a na mah mah lo maw min tihpuitute thurawn kha kan awih ang reng khawp a. Tichuan ei a ni dawn tak a tiin tunah te phei chuan ka sermon thenkhat a, hmana tlana zawk mah te kha tunah te chuan sawi ngam lo te ka nei tawh a. Chuti khawp chuan finna in dawi zepna ah leh midangte hmaizah tihnatna ah min hruai lut a. Chu tak mai erawh chu rawngbawlna in a tuar tlat. Bawng hnute chu tui pawlh a nih hmain bawng hnute tak a nia. Tui pawlh hnuah chuan a dal tawh a, a strong tawk tawh miah lo. Tui pawlh miah loh no khat ina taksa thawh dan leh tui pawlh no li ina taksa thawh dan a in ang mai thei. Mahse no li intu chu a puar rui chau der thei bawk a. No khatah harh fim taka hnathawh anga thawh lai khan no li ah chuanin a chakna chu chak pangaiin kal mahse a tui pawlhtu dang tam tawh avangin mihring pawh a ti nguai thei a ni. Pathian atanga chanchin tha speaker te emaw speaker lo te pawh a dawngtuin a dawn hi hrilh chhuah a awm hian ngaithla ngam ila chuti chuan lo sawi rawh aw chuti chuan sawi rawh aw tia rawn kan va bawl luh dawn a a kohhran hruaitu thenkhat ten thu hrilh dan tur leh tawngkam mawi hnai zawk te ka tawng mawi lo ni suh se anmahni lam inveng lutuk a thurawn min han pe a phal loh chin bur te hial nei khawp a min lo advice min lo pe thin hi chu Pathian thu raw taka kan dawn a chakna ang ngei a a ngaithla tu leh a dawngtu a raw taka tla pawh kha a chakna ang ngei a a ngaithla tu te a thawk tura kha chuti chuan sawi rawh tih a min lo edit pui vel na khan a ti dal ta thin a chu chu Mizoramah hianin ka tawng mawi lo ni suh se Team tam tak kal tlang hi chuanin Pathian Thlarau Thianghlim harhna hi kan ramah a thlen ka ring tawh lo. A chhan chu Kohhran hruaituten sawi dan tur leh tawngkam mawi hnai zawng hman dan tur nen an lo edit pui nasa lutuk a. Krista atanga a nihna tak an dawn kha puang ngam turin chawlhkar hnih khat te chu lo inhawng ve mai sela hi ka ti fo thin a ni. Chuvang chuanin tunah kei pawh ka lo fing ta em a ni. Ka rawngbawlna hi tunah hian Pathian chuan kaltir zel mah se, lengkhawm kan han neih teng te hian zan dar 11 leh a chanve a nih tawh hi chuan zan hi ngawi vung vung a hriat tawhna hi a awm a, a rei hmel em em mai a, ban hi kan rawt chung tawh mai a ni. Chutiang kan ngaihtuah chuan e khai at ngam leh a ngai a ni. Sailova hi a at ngam leh a ngai a nih hi. Pathian thu a nihna ang taka a dawn a chhawp chhuah leh a ngai. A chak em avangin a dawngtute pawh an ner nawk nawk tur a ni. Chutiang ni lova a dawngtute lampang hmel han en pawh a khen nei pawh ni miah lo hmel pua an han ngaithla dam diai tawh hi chuanin a thawk na vak lo zawk ah ngaithiam ta ila. Chutiang ang zawng chuan rawngbawltu zawng zawng te engte pawh ka chah duh cheu a, ka rawngbawlpui te pawh ka chah duh a. Chuvang chuanin a ngaithlatu leh a ruaitu kohhran hruaitu te engte pawhin huaisen takin Pathian thudawngtu ina a dawn ang ang kha ngaithla ngam turin kha team an hruai luh hma atang khan tawngtaina nen lo in hma khuah lawk se ka duh a ni. Chutiang ang chu Mizoram hianin Pathian thu a nihna ang tak leh a thil tih theihna anga mipuite a a tlak nat theih nan ngaihthlak huai ngam hi kan ngai tawh ka tia. Chutiang lama ni inveng chung leh Rawngbawltu pulpit tlanga kan han ding chiah kal tlanga ama dinhmun zu phawrh mual pho dawn ni tlata inhriatna hmangin min lo veng lawk nasa lutuk tawh thin a. Khatiang ang kan luhna kohhran reng reng hi chu boruak hi a tla na lo tlangpui a. Chuti ni lo a kohhran hruaitu khatiang ang chi ten e min dim hek suh aw. Eng ang zawng pawn keini lampang zawk mah hi min lo kheng hmasa la an han tih tawhna kohhran ka kal tawhna ah hi chuan boruak pawh a tla na em em zel a ni. Chuvang chuan tunah hianin mi thenkhat ten an sawi ang deuhin Lal Isua vawi hnih an hral e an ti a. Juda Iskariot an vawi khat a hral. A vawi hnihnaah chuan a tho leh tih an hriat avangin puithiam ten thlan vengtu sipai te hnenah a tho leh ti lovin zirtir ten an ru tiin a chungchang sawi turin an tham a, sum an pe a ni. Chutiang ang chu lo ni ta, a lo ni avang chuan Lal Isua kha vawi hnih an hral an ti a. Chutiang chiah chuanin i Pathian Lal Isua Krista thu dik tak kan dawn hi a sawi dan tur hi min rawn advice lutuk lo se la, kan dawn ang hian min puan tir ngam in lo ngaithla ngam phawt se la. Chu chu Mizoram hianin a dam lehna turin a mamawh, damdawi chak a mamawh si a. Chu chu kan eng nge ni a tawp ber na atan kan sawi duh a nih chu. Hei Joseph an han sawi bel lawk tur a nei a, chumi hma chuan aw leh ai chiah angin min chhang anga Sailo hi zai tur ringawt chuan sawm theih tawh loh thu sawi tel tir a ngai zel tawh a speaker tawh a an tia chu chu dik em? Ai. Ai maw. Chuan chu inneihna ka la zai nasa em e thu sawi lovin. Tha e king hnai rawh kha. Sawi bel ka duh na chhan a chu Nia, Sailova te, Sailova chungchangah te thil tam tak kan han hria a, malsawmna chungchang te midang zawhna then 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 te nen khan khalai khan i ka rilru thil lo awm chu zawk a chu thlir dan tur te, ngaih dan tur te, rawn en dan tur leh suangtuahna lo hman dan tur te midang tam tak tan eng eng thil hrang hrang a awm thei dawn a. Tah chuanin ka sawi duh ber a chu sum leh pai chu sum leh pai ni mai a, Dinhmun sanna pawh dinhmun sanna a ni mai a, thil dang zawng zawng aia ropui ber chu hetiang taka Vanlalsailova Pathian ina a vur ang tak leh a chawisan anga chawisan tur hi chu midang an awm tawh kher lo mai thei. Khatiang kha mi zawng zawng a ni vek ngai lo, mi tlem te, mi pahnih khat chauh te a ni thin. Thil dang zawng zawng aia ropui ber chu mipuina kan hriat atana ka duh chu Isua nen rawngbâwl hi pawimawh zawk, a ropui ber zawk. Tuman min hriatpui lohna hmunah, tuman enge a tih pawh an hriat ngai tawh lohna hmunah rawng kan bawl ngam ang em? Isua nen. Pulpit tlangah Pathian thu sawi dawn miah lo mahse Isua nen a bawl chuan a pawimawh zawk chu chu. Chu chu mipuiin kan hriat loh ka hlau chuan chu Vanlalsailova te chawimawina leh ropuina dawn ang vek khan rawn dawn an tum ang tih ka hlau a. A pawimawh ber leh a hlu lai ber chu Isua nena rawngbâwl kha a ni tih kha mipuiah hrilh fiah ka duh. Rawngbâwltu ah pawh Rawngbâwltu ah pawh a ni chiah ni chiah e. A ni vek thei lo a maw? Khalaia kha kan inhriat thiam inhriat thiam tawn a, thil kha zuk hmuh thiam zuk thlir thiam a ngai. Mizoramah hianin mi chawimawia a awm te leh malsawmna dawn hian piangthar turin kan inhrilh a. Tuna i harsatna te leh i retheihna ta hi Pathianin mal a sawm dawn zawk che lawm tiin khan infui a ni. Kan thurawn ang ngei chu pawmin Pathian hnung an zui a, min malsawmna a dawng a, rinhlelhna in a tawngtai saktu te kan khat let leh thin. Helai pawh hi kan in en a ngai ka ti a. Tuna tawngmawi lo ni suh se, kan love song sak laiin piangthar turin min tawngtai sak chuah chuah a, kan piangthar a, kan rawngbawlna Pathianin a chawimawi lehna ah Dotu kha pawimawh lo ve ka tihna ni lovin Utchua ka min kher leh si te. Ka lo tawngtai pui che i pianthar theih nan tia theih tawp a. Thalai zawng zawng in hruai sual dawnin kan hria titu te bawk kha min dotu ah te an tang leh lawi bawk a. Chutiang anga pawh chuanin i enge ni keimahni lampang te kan in check a ngai ka ti. Midang te chunga thil thleng kan amen pui leh pui lovah hian Pathian duh zawng a ni em tih hi kan in enchian a pawimawh ka ti. Ka nu khawngaih takin tawngtai tu tur ko teu kan tih ni emaw la thleng ang. Chutih hunah chuan a lem a awm ve tawh dawn lo. Enge ka sawi chhuah dawn chumi ni chuan engtin nge ka awm dawn chutah chuan nun lem a awm ve tawh dawn si lo a chutih hunah chuan Isua nen tih theih tih theih tur kha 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 ka sawi tel hram tu ni. Ka awm ren rawn hle mai. Kan khat liam tlang bawk a, hei anmahni mimal thiau pawh hi interview a hran ngat a pek tur kha an ni a, mahse a huhovin kan han neihpui a nia. Lalpan rem a tih chuan a mimal ang te, a super trio ang te pawn kan la chhunzawm leh ang tih kha han beisei phawt ila a ngaihnawm a, zirtir tha tak tak kan ngaithla a, thalai te tan mai bakah nu leh pa te tan hlawkpui em em tur kha a ni vek mai a ni. A rei deuh na a ngaihnawm kan ti tlangin ka ring e. Lalpan Hei he program lo thirtu zawng zawng te malsawm vek cheu rawh se, kan program in thlir avangin lawmthu kan hrilh a che u.